Kan lo theihnghilh tawh takin a bul atang hian dah leh phawt mai ang aw. Hei dam lohna in min han tlak buak char char a, kar hnih chhung vel kha ka khua te han sik a, engmah ei thei ta lo chu kar hnih dang kha kan nuam lo chhunzawm leh bawk a, tunah pawh duang chuan ka la fit lo deuh a, ka aw te pawh la chau rau hle. Bung hnihna leh bung thumna pawh kha nuam sam tawh lo chung, khawsik deuh ser ser chunga ka rawn record tawh zawk kha a ni a. Khami hnu tang khan ka tih theih ngang tawh lo vangin kan chawl ta vang vang a ni. In zahawm hle mai. Engpawh ni se, bung khat atanga bung thumna ngaithla tawh kha chuan in duh lein lo skip mai dawn nia. Rintei, Zawlaidi, Ziaktu, Florial Dansangi, Bungkhatna, MC POV, MC Lalduhawma. Pathian ni tukah hi chuan Pathian hla te i zai tir teh u, Lalhriat Kim, thawi la tum miah lo em ni? Mual chin pawi ho hi chu luhlul ngir nger hlawm lutuk. Ka nu chu a ang hlawih hlawih a. I an apianga mual chin ti ta reng mai. Pathian ni tuka an tam lutuk te i malsawm lo. Kan te ber mamin nui zui kur kurin ka nu chu a rawn fiam a. Ang lo thei lo hian min siam alawm. Mama, buhfai tham ka khawn dawn a nia, i thing eh zawh khan chawhmeh lo an kang la, chawi kan hman a ni mai. Ka thing ek mawlh mawlh lai chu min rawn au zui ve leh. Umm, tiin ka ek chhunzawm ve leh mai a. Zing zingah Umaring, khawi lamah nge kal dawn? Buhfai tham kan khawn ang e, nangni pa fa zawk chu Pathian ni tuk em em te chuan awl ve thin ula mawle. Ka nu leh pa zate te inbia chu thing e pah chuan ka la hre pha reng. Vawiin chu kan tlar chhe leh pek tlat a, nui vur vur hian pa zate chuan a ti ve leh a. MC, khawi lam thing nge kha? A va tha ve, nang hi chu ti hian i ti keuh keuh a, kum khat tuah i chhek khawl leh der mai dawn hei. Ka lo nui suk, ka thing eh sa rem nghal zung zungin, Mual rawt lama mi, hmania ka dah sa ka tih kha mawle. Kha, khawnge Pathian ni tukah te kalin tum zawk a, ka hrei ken chu ka sirah ka tung a. Kar hmasa lama kan thing tih tluk sa kan han tan ang chu kan ti. Takana, hmania ka sawmna che kha inngaihtuah la, midang han rawih ai chuan min pui pah ve a ni mai a. A kuh vaina sen ham nen chuan a nui zui huah huah a. Nui ve sukin, Nia mawle, kan khawih lai te hian zo fel ila, kan la inbe tha leh dawn nia, tiin kan inthlah liam a. Ka nu chawhmeh chansa, nimin lama bazar-a lei vawksa kezi khat chu alu nen ka kang a. Ka chhang chiah hriata ka bulah a rawn dingin, In nu hi rawn haw tum tawh lo tak tak em ni? Bawl thak tem zui zauh pah chuan a rawn ti su su. Ka lo ru hmut chu nui vur vurin, Nangmah hian i zir lo pakhat alawm, hmeichhia, pasal nei tawh a nia, a pa te in lama kal reng hi khap tur chu i ni, a ti a, min zilh ve ngei ni tur a ni. Dik chiah, a hrim hrimin chhan awm lova tlan ngawt te i sim tir rawh, Mamin a rawn tih zawm hlak hlak bawk. Lo en zui ang cheu, tih san sup chuan ka pen sawn nghal. U, Mamin a rawn ti zui that a. Ngaihsak lovin bathroom ah chuan ka luhsan a. Inkhawm ban lamah in nute inah len phei kan ti a, enge ngaihdan? Chawi lai chuan ka nuin a rawn ti a. Kal kal a ngai tawh em ni? Ka rawn haw ang a ti tawh a, a rawn haw lo leh inthen a ni tawh mai lawm ka ti ve ta nge nge a. Kar hnih liam ta khan a nawmsam thei lo avangin an in lamah in enkawl a duh thu a sawi a, zui ka tum lain a duh hek lo. Amah chhovin phone atangin inthen a rawn sawi ringawt bawk a, mipa tawng tam tak ka ni lo bawk nen inthen duh na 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 chu ngaihtuah chiang lem lovin ka lo pawm ve mai bawk. Buai lohna turah ka nu kan ti buai hrep chu a nih ber hi. A khaih, chutiang tur a ni ngai lo. Mipa lam zawk kan nia, dawhthei zawkah kan ṭan a ngai. Bakah, mite angin pa nei kan ni lova, in naupan lai kan eizawnna ṭhin nen mi zah kan kai lo sa tih inhriat kha kan thiam emaw, thiam lo emaw, ho teah an ni sa chu tihhlawh aiin thiam chan zawk nan hrim hrim pawh zai aw dam dam kan tih a ngai alawm. Ka nu chuan chawi pahin a ti siam siam a, a chang chuan ka inthiam lo mah mah zawk thin. Ka fapa pian hnu phei hi chuan zan pawh mu mang lo tih la ka sawi sual lo tawp ang. Ka pa boral hma lutuk hi chu a pawi ngawt mai. Kan te ber, Mamin a rawn ti chuai raih. Ani phei hi chuan ka pa hmel kha hmu hman lo tluk a ni. A enga pawh chu ni se, nutling a ni tawh a, a thaw ka phit a tlan reng mai. Motor nei ve phei ila chuan kan motor aia tlan zin a nia ka rin ni. Nui zui huk huk chungin ka nau hriatan a rawn ti zui chu an lo nui huk hlawm. Ke tak pawh ka inrin hmain ka nui ve huk tho. A hmel en ai tak hian tehkhin tur te hi a hria a. Sunday chawhnu mo kan nei ve a, chhawr chu sawi loh, a chhiahhlawh ah kan tang zawk a ni ber alawm le Bawia, Puten a rawn tih chuan za vak lo hian ka nuih suk ringawt. Duh tawk rawh, ka nuin rawn tiin inchhungah chuan a lut zui nghal a. Inkhawm inbang chi em ni? Nunsiami nuin a lo ti vat. Ka nupui, kan kal chhan ber erawhin min hmuh rualin room a lut bo nghal vat thung. Nia mawle, enge siame chuan deuh tawh. A that tawh chuan rawn haw zai te pawh rel ve dawn sela, ka nuin ka fapa lawmpa a tih chuan ngawi ngurin room lam chu ka melh run thung a. Amah nen inbia ula tha ka va ti ve. A nu mita leh tawngkamah pawh chuan sawi hreh a nei tih a lang reng. Ni e, va bia la, a lo beisei che pawh a ni thei a, ka nu bawkin a lo ti vat. Ka pute phei chu tawng a tum lo tih hriat takin a ngawi ta ngal a, a lungawi loh zia chu mi mawl ber pawhin an hmu thiam ngeiin ka ring. I tha em? Room ka luh rualin ka ti sup. Min hnungchhawn zawngin a inher zui zat a, ka room nghut. Ti tau emaw, thinrim thlem ka thiam loh zia hre chiang ber tu a ni a. Bakah, a lungawi lohna ka hriat miau lo avangin engti han thlem tur nge lah ka hre hek lo. Rawn haw tawh la, ka nu leh ka chhungte pawn hmai zahawm alawm le, khum a thut thlak pah chuan ka tih zawm leh. A reh deuh vung vung hnuah rawn thu chhuakin, Inthen mai ang, a ti teh thlawt. Ka thaw ri hraih. Thlariat em pawh kan la innei lo va, a hrim hrimin eng nge lungawi loh nai neih? I fapa te ngaihtuah ve la, ka ti a. Then leh mai turin ka nei hauh lo. Rai hnuaiin nei kan nih avangin kan fapa pawn thla thumna a hmang ve mek chauh a, tuna inthen a sawi a maw? Ka ngaihtuah nasat poh leh bawihte len hma inthen hi a thain ka hria tiin min rawn melh zawk. Ka lo en run avangin a kimki leh deuh tih hriat takin hnuai lam a bih zui vat bawk a. Nupa insiam hi eng angin ngaihmuh? Chuti maia zawm a tih chah chi a ni hleinem. Fa kan nei tawh a, dam dup maia ka tih laiin ka fa vanga ka nun tih chhiat a inchhir ka duh hleinem. Tunah Bangalore ah hna thar ka hmu a, chhuk a bul tan ka duh, ka zui haw dawn lo che. A thusawi chu awi lo tak hian ka lo en run a, engtik lai nge hnai lo dil a, engmah i sawi lo va, ka aw chhuak chu dam viau mahse lungawi lohna a hre thei ngei ang. Hrilh tur chein hun i nei em ni? Kan nufa tan i awm ngai hleinem. Bung zet hian min chhang. I tum lo a ni zawk lo maw? Ka aw ki a dang ve ta deuh. A dik, hrilh kher che pawh ka tum lo. Hria pawh ni la, tih thei nei chuang hleinem, tiin min melh zawk. A ngawi deuh vang vang a. Bakah, i nu lei unaute engkimah kep reng an ngai te hi ka tlin ve lo. I nui kalsan theih bawk si loh chuan ka tan awm reng harsa alawm. A tir lam awki san deuh tak siin a tawp lam erawh a nem viau thung. Nghet takin ka inhum ruh. Theihtawp tak meuh meuhin ka lungawi lohna lantir loh ka tum bawk. Mipa zawk ka ni a, hrethiamtu zawk ka ni a ngai tih ka hria. Ka nu leh ka naute kalsan turin min ti tawh suh ka tih kha. Ka nu vanga vawiin ni hmu lei pasal ni thei ka ni, ka ti nghet charh. Ka nu leh ka chhungte inkar a din ka duh loh zia a lang chiang viau bawk. Min rawn melh hrawk. Puitling, fa nei tawh i ni a, chhungkaw hrang nei i ni tawh. MC, i fapa leh kei, i nu ah duhthlan ngai ta se tungei thlan ang, a tih chuan Lalnunsiam ring si lo hian ka lo ti hluk. Min melh rawm rawmin a la chak a, hna la thawk thei a, enkawl ngai leh bawrhsawm pawh a ni lo. Duithlang thei lo a nih chuan inthen ka duh, a tih zawm hlak hlak. Lalnunsiam, chin tawk hre rawh. Engtikah mah ka nu dinhmun i luah thei ngai dawn lo, ka ti leh chu a ainain min melh leh a, a mittui a tla lek lek bawk. In dan ka duh, min in danpui thei lo a nih chuan inhruai buai a ngai lo, a ti zui hmak. In dan a duh vanga tlan a ni tih hre lo ka ni hauh lo. Ka nu te in sak zawh leh ka nu tlema hriselna kan deuh hun ka nghak rih a. Nghak hram hram turin Lalnunsiami pawh ka hrilh zing laileng. Inthen hi a cho ve hrim hrim zawk emaw ni? A tira in dan duh lo tu i nih kha le. Tunah ka nu ten in an sa mek tih hria. An buaiin ka nu kut inhliam nen an harsat lai chhuahsan pawh chu nuam i ti emaw ni dawn le? Ka ti ta duah. Ka thusawi sei ber chu mal a ni ang. Harsat loh lai tak tak pawh an nei emaw ni? I hlawng ang chan pawh kan nei ngai lo. In sasa zo se chan kan nei ve dawn em ni? I naute lah ni se kut ke kim. I chawm hlawm an ni bawk a. Mamin ka incheina thlenga min ṭawm te hi ka hne hluah hluah. Privacy a nei thei lo. I chhungte hi ka kham a ni tawp. In la hrang ila, in hmangaih a awl zawk. Awm ho dual dual chuan a inngeih reng thei lo. I nu, a tih tawn tawn lain a tawp chawt. In insawi fel em? Bawihte saw khua sikin ka hre deuh tlat, Siamte. Ka nu rawn lan takah chuan thinrim insawh nghawng nghawng hian a hawi sawn hmuk a. Rawn lut zuiin a hnungah Nunsiami nu leh a nau hmeichhiain ka fapa pawm chungin an rawn zui lut ve bawk. Thaw chhuak ham hamin, Insiam rawh, kan haw dawn nia, tiin ka thutna atangin ka tho zui a. Bawihte nen khan haw ro, zui che ka tum lo ka tih tawh kha. Lalnunsiam, a tawng zawh rualin ka ti hrawk, midang awm ve ho an lo ip chawih tih ka hmu hman. Ka thaw zui hruai a, ka hmai tuai puatin ka fapa hlauhna vang a rawn tap zui ngak ngak chu melhin ka sawi nawn tawh lo vang, min zui duh leh min zui la i thu a ni ka ti bul ta nghut. Eng thil nge ni? Awki san lo khan sawi fel rawh u. Siamte, chutia inthen i tih thut ni? A chhan te sawi la, i lawm loh zawng leh duh loh zawng te pawh insiam that leh inrem dan te awm ang chu ka nun a rawn ti a. Ka nu tawngkam tlawm lutuk chuan ka thin a tirim zual lek lek. Chhan ka nei lo, inthiam loh pawh awm chuang lo. Pasal neia fa enkawl ka la inpeih lo a ni ber. Ring si lo hian a rawn ti leh. A nu dinna lam chu ka nu chuan a hawi a, tawng a tum lai takin, I fapa hi duh lo a maw? tiin ka bek pawng ṭalh ṭalh khawpin ka inseh ruh. Nunsiame erawhin ka mitah pawh min en ngam lo. Kum khat chuang kan inngaizawng a, thlariat chhung nupa kan ni. Chumi chhung zawng chuan vawi khat chiah ka thinrim leh awki sang hi a hriain a la hmu. Mipa zaidam tak ka ni ka ti thei lo. Thinrim erawh thinrim zen zen lo. Thin thawk erawh ka pe na viau thung. Chu chu a hre chiang ber tu a ni ang. Ka duh lo a ni lo, ka la inpeih lo alawm. Hna tha takin min hmuak a, thawh a, ka nun hman ve ka duh rih mai chauh a ni. Degree nei ka ni a, ka thiamna te pho chhuah ka duh. Hetah thingtlangah pasal nei a, pasala chhungte nena chen ho dual dual a, fa enkawl turin ka la inpeih lo mai chauh alawm. Tinge inhriat thiam miah loh? A mitah chuan hrethiam se min ti tih a lang zut zut nain a thusawi leh ngaihtuahna chu kei thingtlang pa lehkha thiam lo hian ka hrethiam ve hlek lo ve. Ka hriat zawng chu duhthlanna min zuitu leh ka fahringtu hian a fapa leh keimahah hian lawmna hmu zo lovin min duh leh si lo tih hi a ni. A la naupang em mai a, hrethiam ro. A sawi ang khan lehkha zir chhuak chauh a. A duh zawng leh chak zawng pawh ti hman lovin pasal a nei mai si a, a rilru a nuam thei lo niin ka hria. In la naupang a, chhungkaw din turin hun in la ngah a, a duh zawng han tiin thawk phawt se la. Bakah, MC-a pawh Aizawl lama awm thla turin a sawm fo che a, nakin i tihsan zel bawk si a, a tana thiamna te thingtlangah kut hnathawk nupui nia riral tir mai mai atan chuan a uih awm alawm. Dam diai maia ka pi zawnin a rawn tih chuan ka thinrim ka insum zo lo tak ngial dawnin ka hria. Ka nu leh patea pawhin mak an ti a ni ang. Mit khap fawk fawkin ka pi zawn chuan en hau ringawt a. Chuti a nih chuan Nunsiami berin rilru thla ka tum lo a, a fapa, a pa te lamah dah duh bawk si chuan hriatpui tu awm lovin kan la ngawt thei bik lo. Nakinah, in fanu hian a rilru thlakin a fapa rawn neih let a tum leh lo ang tih pawh a hriat hlein em? U, Pu Chawnga khawl la, lehkha ziak ngeiin Matthew hi kan kutah hlan rawh se, Pu Tean a rawn ti vut. Pu Tea leh ka nuin an ching fel dawn tih ka hria. Ka nupui hmel, a tuartu zawk ang maia mittui tla reng hmuh chuan min ti so up. Vawiin ni ei thusawi hi dam chhung pawhin theihnghilh suh ang che. I duhthua kan nun atanga chhuak i ni tih hi awki hniam leh nghet churh mai. Sehchilh lek lek a tiin ka fapa chu ka pawm nawlh a. Ngawi rengin mittui nena min en kartu ka nupui chu kan chhuahsan zui pawk pawk a. Retheihna tuar thei lo chu ka hrethiam thei. Mipa ka ni a, theihtawp chhuah ka nupui fanau enkawl a, nuam taka siam chu ka tih tur a ni. Mahse, ka nu min zahpui a, ngaithei lo tu, hnawk titu hmeichhia erawh chelh a, kan inchhunga chen tir reng ka tum ta bik lo. A nih nih kan ni anga ni mai, mipa lawm ka nih le. Khawnge kal i tum? Ka nu leh pate rawn lut tur nen kawngkharah kan intawk a, ka thing eh sa khuin hnuaiah ka thir thlang chu ka ti. Naktuk lamah ti rawh, Pathian ni tuk ai ekmah tih nak laiin zing lamah ka hauh theihnghilh che anih kha, tih leh ka bana pawt zui dat. Inhauh theihnghilh te awm ngai a ni maw? Min hauh theihnghilh hi theihnghilh ve thin rawh, Hriatan a lo ti vat. Nang pawh chu ti ngei pheikhawk chu i tihfai leh tak hliau hliau a, ball pe ti tum anih chuan i ngal ruh ka vaw tliak tak tak ang, tiin thutthleng seah a thu thla nghal zat. Naktukah friendly match kan khel dawn, don't worry mother India. Friendly match te hi ti reng mai, Sunday tlai tin pawh khel a ngai em ni? Ka nuin a ti zui hlar. Friendly match an tia lawm, nula ka tawmpui ve ngai lo hi lawm viau zawk tur chu i ni mawle, tiin Hriata chu a nui zui kur kur. Kar khatah ni ruk chhung duh duh tiin hna kan thawk a, Pathian ni chu serh hram hram tur. Takana, hei Pu Chawnga hriatpui naiin Bawihpuia chu kan hnenah a dah tia ziak a, Lehkha rawn phawrh zat. I lungleng hi kur i kur mai ang tih chu a hlauhawm khawp mai. Mualchin ho phei chu lunglen hian pen a thei ang reng si a, Patea'n nui ruh ruh chung hian min rawn fiam a, ka lo khi suk. A leng lo ang phei chu ka ti thei lo. Ka bialnu hmasa ber leh nupui hiala ka neih kha ni ve tlat a. Mahse kurpui dup erawh ka tum hauh lo thung. I pu zawn hi la rawn haw lo a ni ang maw? Ka hmu lo em ai. A rawn haw hunah lawm lo viau mai thei a ni. Tei nen kan kal hmasak tum khan haw tur khan a ti nasa malh malh si a, tunah an inthen leh bawk nen. Hriatkim, i nukuri te dawrah Sirilak zuk lei rawh. Bawihpuia hi a thawh chuan a ril a ṭam dawn, ka nuin a tih zawm zat. Ko lo kan ni lova, vawi tam kan ko a, inthen a duh tlat a, tih theih kan nei hleinem. Pu Hranga awm loh lai an chuh nufa niin ka hria, Paten a lo ti sup. Ka rin dan ve tho a nia vangin ka bu nghat. Ka pu zawn awm se chuan inthen an sawi ringam dawn lo tih ka hria, a rawn haw hma an chu a ni ber. Enge? Ka nu chu kan en a, Pawisa. I pawisa zu hmang hmasa rawh, a tih chuan Hriata chu a ner nung mai. Min pe leh lo ange aw, Babu ah ka ziak dawn a nia, tiin a nui vur vur a, kan lo nui ve sun sun tho. Kal mai mai teh, i ngal ka khawn hmain i khawng thei ngawt dawn em ni? a lo ti ve zui a. Ka chhang chiah Hriata hian ho te te ah hian ka nu hi a hnial a, hlo lo leh za loh vang ni si lo hian ka nu tihhlim dan hi a thiam khawp. Mami phei hi chuan a nufa bik a ti deuh kher zel. Saipui pawh tiat ro, ka fate in nih chhung chuan ka thei loh chhan tur a awm lo. I pute bai kha khalh rawh a rawn haw hmain. Awle ka lalnu, bai chu ka khalh lo anga, bike ka zuk khalh ange, nui hawk hawk pahin a pen chhuak zui thauh thauh. I dawl rep te chu rawn phawrh sa rawh, i theihnghilh ang. Lawkin aw. Hei, a ti a, tih te, MCN a ti a, tih vel te awm lo thin a. Chuvang chuan hriatthiam a har ka ti deuh. Tuna i dawl rep rawn titu pawh kha tu sawi nge tih ka hrethiam mai tlat lo. A hma lamah ka nu chuan tih te, pate chuan tih te awm bawk si lo va. Mahse keiman a ti a tih leh Paten a ti a tih vel te kha chu ka rawn dah chawp deuh zauh zauh zawk a ni. Mahse a ti a tih a tam lutuk chuan an inawm leh thei bawk si a. Chutianga keiman ka rawn edit zauh zauh vang chuan nangni chuan in la hrethiam zel turah a ngai ila. Keimah zawk hi ka buai leh thin a, chhiar a ti sawt duh vak lo, ka stop deuh reng mai. Repsegi, Repsegian family, tih vela a changa ka aw ka tih thum a, a changa ka tih sin vel chhan te kha chu inhrethiam tawh maiin ka ring. Mipa leh hmeichhe inbiakna a ti a, Tih vel a awm miah lo avang khan hriatthiam theihna tur atana ka ti a nih kha. Khatianga chhiar leh tura min duhtu kha in awm nual a, mahse ka duh tawh lo mai. Kum te vei hnua han ngaihthlak leh in a nuihzatthlak duhin a zahthlak duh em mai. Tin, ka aw fit na in a tlin ta lo tlat khatianga han chhiar leh tur chuan tuna mi pawh hi ka rawn chhiar edit deuh anga in hrethiam vek tho vang, in buai miah lo vang. Chhunzawm ang le. Mama, chawhmeh rep ka dahna khan a awm ang, lo va fun rawh. Lalhriatkima ka biakna lamah ka dang a ro zo. He pa biak hi chu hrisel a ngai thei lutuk tih leh tho zui ṭuah ṭuah a. In inthen tawh bawk a kan rel hrep teh ang u Siami chu. In inneih kha chuan Mote rel nih kan hlawh dawn si a, engmah ka sawi duh ngai lo va, tunlaiah mi an fing tawh, tumahin mo sual nih an duh tawh lo. A sual e ka tihna phei chu a ni lo va, mahse a pasal a chhungte min zahna a nei lo reng reng. In inngaihzawn lai atangin ka sawi ziah. U Siami te ang chu kan in anga mo chi an ni lo tih hi. Mahni duh dana khawsa an nia, hna thawkin sum la lut sela, mahni a pum bilh thei, inchhunga vawm luh ngai lo an nia. Keini in angah chuan khang kha ni ve tawh lo va, kan thawh chhuah piangin inchhung khur mamawhah kan dah ngai a. Ei chak leh duh zawng zawng pawh kan lei thei hek lo. Zingah lah ni se, i thawh hma chu thawh tum ngai lo reng reng. Vawk leh ar nen buai vut vut mah ila, thawh a tum ngai lo hrim hrim kha mak ka ti thin. Phut vang em em ni lo se, mo a ni a, han chet ve sur sur te chu a tih tur a nia. Nau a hrin hma, a dul len hnu leh a hrin hnu phei chuan zanah a tho khat ber a tang a. Zing rawngbâwl dawn leh tlai lamah nau a chuh that a, a nute in lamah a chhuahpui vang vang a. A, a tawi zawngin in inthen hi a lawmawm a ni tawp. Kan inchhungkhur leh an khawsak sang lutuk a inmil lo a ni ber, ka nau in room atanga rawn chhuakin a rawn ti tawn tawn. Sawi sawi ngai tawh lo, thenawmten an hre reu reu ang e. Midang bulah phei chuan khang kha sawi reng reng suh, mi sual nih kan hlawh dawn a nia, ka nuin a lo ti vat. Mi a kan nih bik loh hi ka nauin a lo ti let ve vat bawk. Mo sual in chhungkua a tlawh darh a, mo thaina hui khawm an tih kha maw? Chung em kan tawng lo hi a lawmawm ai ngai mai ang, ka zuk haw teh ang, tih leh patea chu a tho tharh. Hriat a rawn lut in bike chahbi chu a pe zui vat bawk a. Kar leh lamah lo inrihna lai ni sawi te chu khan enpui dawn nia tih zawmin a chhuak zui ta a. Kum thum hnuah a pa a pin maw a ni a bua ka zing vai thang kam en zo ka fapa kum thum la tling lo deuh in fiah lo zet a lo tih chuan hriata chu ka melh lut phawt rawh zupui khawiah ngei awh a kan khua angah te awm ve lo. Ka vai thangkhai ho chu min chhawk zui a, Pu Hmuaka phaiah tih leh inchhung luh ka rual. Engtia enkawl ngei tum, engtia nun ngei tum? Ka nu, nu zaidam ve takin thinrim sehchilh deuh nawk nawk hian a lo hau va. Eng thil nge ni a? A sawi pawh ka sawi peih lo, amah kha zawt rawh. Ka nu chuan ti hlarin a thu thla hnawk a, a chal a dawm zui deuh vang vang. Ka fapa lah chuan a pi rilru hah tih hriat tak thu deuh tlawk tlawk mai chu hrethiam hek lo. A pi zu zu hi a lian tuk. Zupui kaw chu rawn kuah lut a, a pi mal inkarah a intat lut zat bawk. Mate, eng thil nge ni a? A la kun ngar ngar, vawi khat pawh rawn dak chhuak lo. A pi zu zu hi rawh tawh ang. Bawihte, Thiwa, hetah lo kal rawh. Ka rawhpui ang che, Hriatan a lo ti vat. Nau pai nih kha, ṭa aw lek lek hian ka nuin a rawn ti zui. Ka nu lam chu ka hawi vut. Engtin nge kan tih ang? Neih thinglung khawng tak meuh meuhin khawpui lamah zirna sang zawk beiseiin kan thawn che a, khaw eng pawh kan hmu ngam tawh dawn em ni? Ka nu chuan ṭap zui hlap hlap hian a ti chhuak ṭuak. Keimah ber pawh chu sawi tur ka haihchham lutuk chuan ka dinna ngaiah min la dintir tlawk tlawk. Kan naupang ber, naupang ena kan la en, zirna lamah kan beiseina zawng zawng kan nghahna leh kan chhuan ruk ve ber a ni a. Ka lungawi lohna ai mahin ka nu rilru na lutuk tur chu ka ngaihtuah thiam lo zawk. Mate, sawi tur i nei lo em ni? Ka ipui ah lai chu la thlaiin chhuatah ka dah a, ka nau thu kun tlat lam chu ka pan zat bawk. Enge sawi tur a nei ang? Ngaihzawng a nei lo a nih le, kan hnung lamah ruih theih thil a ti a ni mai. Ka nu thinrimin a lo ti ve leh hlak. A insut ri deuh hraih hraih reng bawk. Naupang ber, tarlam fa leh duat rawn mah ni se, a rualpuiah chuan rilru puitling tak, beer chu sawi loh, tunlai tleirawl tin maiin an ei emaw tih tur sikhar tak ngial pawh ei ve lo a ni a. Nau pai tih pawh chu kei tak pawhin awih har ka la ti. Ka tum reng vang a ni lo. U, ka tum dan a ni lo tak tak. A lu a rawn thing nawk nawk a, mittui nen, mit sen rama min rawn enin tawng tumin a ka ang deuh zuau zuau. A tawng mai thei lo tih hriat tak hian mit a chhing deuh sawk a, thaw la deuh kawkin inthlahrung daih hian min rawn en a. Aizawl atanga ka rawn haw hma zan khan Ka thianten min sawm lui avangin inthlahna party an siamah ka zui ve a. Zokhawthar apiang leh Seilian kan ni a, ruihtheih thil tamna hmunah pawh ka tih duh loh chu engtin nge Aizawlah chuan ka zu tih kher ang ni? A thusawi chu hrethiam se, uluk takin ngaithla se min ti tih a mitmeng tal buai lutukah chuan ka hmu thei. Khami zan pawh khan engmah ka ti lo. Mahse, haw dawnah cocktail no khat lek min pek ka inkhan ka lu a ti haiin, Nikhua min ti hre lo a tin ni. Ka harh leh chuan engkim, engkim a lo thleng fel vek tawh. U, engtin nge ka tih ang? Ka hlau a, ka zak bawk si. Naute hi ka duh lo. A tap chhuak zui zawih zawih. Kei pawhin tunah rih chuan eng thil nge tih tur ka hre mai bik lo a ni. A thusawi te erawh pakhat mah ka ringhlel lo thung. Mipa fa ni mah ila, kan rethei a leiah ka nu aiin kan te ber hi chu ka pawm leh ka enkawl seilen ka tih ngam a ni a, ka ring tawk viau bawk. Rintei POV, Lalrinmawi aka Siakmawi, Uanhoa'n video thar a nei a nia, ka thiannu lam chu ka hawi vat, a phone pawt thla sawkin, Kar leh a ni lawm ni military tanga rawn chhuah dawn chauh ni? ka ti a. Kan pahniha Seagasm kan enna thin Twitter fake AC kan siamah chuan ka lut nghal zet a, ka play hman lo. Nangni pahnih chu pawn in en leh a ni maw? Tiri-ah chuan rang lutuka phone hmet thimin Pathian thu kan sawi ka ti chhuak chuan nui zui huk. Kei pawh ka nui ve nghal sen sen tho. Ka awih lo ve em a ni. Helaia pawn, pawn film kan tih chu blue film kan tih ang hi ni mai. Hre lo kha awm ve theih lutuk a nia. Kar leh nilai chu rei ek lamah kal ila tiin chhuana chu ka bula rawn thu zui a. Melh zawkin ka hma zawna thu ve chiah zo hminga en leh chuan ka hman lo ang kei chu. Ka pa in a campaign naah zui turin min ti a, ka tih zawh rualin an nui deuh huk. Keimah pawh ka ner ve nung tho. Fanu high class ai tan zuai a ngai leh tawh em ni? Rawn titu chhuana malah chum zui zauhin, Fanu angel rang ka chak ka nih hun lai alawm, ka tih zui chuan za zetin kan nui chhuak hlawm a. A hrim hrimin nangni pahnih hi kan in hi hotel emaw in ti em ni? Ka room a inawm apiangin bed sheet thlak a ngai ziah. Chhuana leh Zohminga chu ka melh zui ram ram. Engah man ngai lo tih hriat tak hian hotel a man chawi aiin helai hi a nuam zawk alawm. I chhungte an awm ngai chuang lo va tih leh a thutna atanga thovin couch ban a rawn thu hnaiin ka bula thu chhuahna hnute chu a tham zui salh. Couch tih chu thutthleng sei tihna a ni mai. Thutthleng sei banah thu nih chu. Couch ban a rawn thu hnaiin ka bula thu chhuahna hnute chu a tham zui salh. Rindiki nen lo ner vakin a hnute dep lutuk kha i tham i tham ve chu a nia, Rindikin a tih zui chuan kan nui zui awr awr. In hnute lianpui aiin ka bialpa hnute hian min ti phur fe. Zohminga lah chuan uar fe hian a lo ti let ve bawk a. Rindiki nen in enin meng rang lui kual velin Vawiin chu a thei loh, ka pa ten rawn haw hma dawn, ka ti a. I pian cham in lawm dawn em ni? Chhuahnan a lo ti vat. Ka lu thingin, No idea, mahse ka ring lem lo. Ka pian cham, kum 18 tlin cham pha hi an hre reng a nih chuan khawvel hi a letling zawngin a vir tih na ni mai, lungawi zan lo hian ka ti a. Ka haw dawn asin, chillax lamah kan inhmu dawn nia, tiin Rindiki a tho nulh. Haitin lamah emaw tia, tiin Zohminga pawh chu a ding zui a. Zanin chu chillax lamah kan ti ang kan lo tia. Zohming thang, Rindiki te in lamah a va inhnawh ula ni mai lawm. Zui haw rawh u, Tiin ka fiam zui hlak. Sex hmang reng tur hian min ngai em ni? Sex machine kan nih loh hi nui vur vurin chhuanan a rawn ti hlak. Ka lo khi vur vur a. A pa in Pathian thu min lo hrilh leh hrep ang a, ka gay na theihnghilh thakin Amen ka pe leh ang a, piangthar haw a haw ngai leh dawn ka peih lo. Zohmingan a tih chuan a hnung zang a ri zui awk. Kan nui ho dar dar. Gay couple an ni tak nain mipa chhe lo tak an ni. Gay an ni tih a hriat loh hrim hrim. Bakah gay han tih hian tuai ni duai duai turah hian Mizo hi chuan kan ngai deuh tlat thin a, gay awmzia an hre lo a niang ka ti thin. Umm, lo la hre fuh lo tan. Gay hi mawngkaw hur tihna. Gay couple mawngkaw hur ve ve an inkawp a nih chu Zohminga leh Chhuana te kha. Inhnuaiah kan inzui thla diah diah a, ka u a rawn lut ve chiah bawk. Mate, he nu hi thian nu em ni? a rawn tih chuan a zawhna pawh chhang lo chuan a kuta thlalak ho chu ka pawt thla vat. Farewell party ina thlalak ho kha anih hi ti hluaiin ka en zui dan dan a. A chhuak tawh emaw tia an rawn tih chuan Lalhming chhuanga a siamtu berin ka hman lo ti reng hek mawle ka lo ti deuh hlar. A rei tawh em bawk a ni, kum a thar hman a nia. Ka zawhna chu i ngaithla em? Tu ber hi maw? Ka tih chuan ka kut a thlalak chu a rawn en hnai, a rawn kawk a. Thlek deuh vang vangin, Ka hre lo, Rindiki thiannu a niin ka hria. Ka sira thlalak dang ho en ve mek Rindiki te lam chu ka hawi heuh a. Tu maw? A rawn tih chuan thlalak chu ka hmuh vat. Aw, Tetei thiannu a nih hi. Ka hre em em bik lo. Bakah kan kawm chi a ni lo. A inaw lutuk mah mah tia nui zui kar kar hian Country Pumpkin ang kha a tih zui chuan kan lo nui chhuak hak hlawm. A sawi takah chuan ka hre leh si. E, ka hre leh si. Zokhawthar tleirawl kha ni lawm ni? Classic Pink Vodka Cocktail no khat ruitu kha a ni tiraw Zohmingthang? Nangmah ni lawm ni room ah hruaitu kha? Engei han tihpui tih pahin ka mithmul ka kan khum ak. Tu maw? A rawn ti heu. Tetei thiannu Country Pumpkin-i kha nart deuh kha chhuan a na lo ti vat a. Awle, bung khatna kan tih tawp hmain nart tih chu sawi fiah leh zuai ang aw. Kan chhiar zawm leh thut thei bawk. Incheina ngaisang lo han ti la, incheina lawm lo deuh ho hi mi nerd tak an ti thin. Mi boring sawi nan an hmang ve bawk thin. Heng mite hi mi ler lo ve tak an ni tlangpui thin a ni. Country Pumpkin-i kha nerd deuh kha nerd chu kan sawi fiah ngai ila, Country Pumpkin hi engtin nge kan sawi fiang? Hei chu ka hre bik der lo mai. Tleirawl ho hriat chi a nih hmelin ka hria. Country te chu ram a ni mai a, pumpkin lah mai tihna, mahse ram mai tihna chu ni awm der si lo va, lo chhunga mai tihna i ngai mai ang u hmiang, hi hi hi. A awmze hria khan khawngaihin rawn sawi fiah ta ula, kan vaia kan chhiar theih turin comment hmasa berah dah kan tum dawn nia. Tin, tuna chanchin an sawi mek nart deuh an tih, Country Pumpkin tih an lo nuih vel hi a tir lama kan chhiar tak, a rui chah thlak avang a rai ta, MC-a nau kha a ni. Ka rawn sawi lang lawk lawk mai a nih chu. A then chuan amah a ni tih in hrethiam nghal tho ang a, amah a ni tih hre lo tan chuan an ti tih hi bo deuhin in ngaithla thei. Chuvang chuan hetia rawn sawi mai hi a tha ka ngai e. Tin, he thawnthu hi parallel plot kan tih, folk plot kan tih bawk kha hetah hian a inhmukhawm ta chiah a ni. Plot hrang ve ve atangin a inhmukhawm tan dawn chiah a ni. Tin, a tira sawi tak ang khan a kara thu zep lovin emaw, siam tha lovin a niang ang hian rawn chhiar ta ila chu buaiin tam dawn lutuk. Kei pawh tuna ka chhiar lai mek pawh hian ka buai fo a, record kan chawl a, hriatthiam awlsam nan te kan edit tha leh vel a. Thawnthu pakhat record chhung a rei duh hle mai. Nimin zir tawp ni atanga ka record tan tawh a ni tih kha min lo hriat sak teh u. Tlem chu kan bonus leng cheu. Ha! Taka, a rui chhe lutuk a, keimah pawhin ka kalpui lo. Bei, kan pahnihin a ni lawm ni kan mut tir kha. Chhuana na lu a lo bu nghut. Larinmawi, hur viau turah hian min ngai reng suh. Hmeichhia it ni la, inhim tawh lo vang, ka ti darh vek tawng cheu. Zohmingan a ti zui hluk hluk chu ze zet hian kan lo nui a. A number nei in awm em? Ka u in a rawn tih chuan a lo la ding ve reng tih ka hre chiah. Eng atan ngei tih ka zawhna chhang lovin min en kual, min chhan a tum lo zawk tih hriat reng. Thian a kawm vak lova, Tetein a nei ang, Rindikin a lo ti a. Nart deuh ka tih chu lehkha chhia thiam chhuanan a lo ti zat. In hre lo a nih kha, a tawng duhin a bright reuh lutuk, Rindiki bawkin a rawn ti leh. Hriat pawh ka hre chiang lo. College compound velah ka hmu zeuh zeuh a, farewell party naah ka hmu leh a ni mai. Tetei number chu min lo pe teh u, ka u a ni. Enge maw duh le? Mi number an hriat loin kan pe ngawt thei lo che. Eng atan ngei tih reng reng ka lo ti vat. Ka mamawh a ni mai tih leh Rindiki phone chu lain a copy zat. I duh tih sawi miah suh tiin ka nui vur vur. Chutiang a ni lo tih leh zanriah e hun dawn chhuak suh ang che tih zawm zatin inchung lama pen chho nulh nulh. Nia, ka nu leh pa thu lovin a hmeichhe duh engtin nge neih ngam ang ni? Perfect big brother hian. Rintei, Zawleidi, Ziaktu, Florial Dansangi, Bunghnihna, Rintei POV tho khal a ni. Zanin tlai chu Pi Mali fapa camp lut a tal buai a, kan zu tawngtai pui a, ka nuin chawi laiin camping chungchang leh campers te chanchin a sawi malh malh. An fapa khu chuan buaipui thawkhat ve a ni. Inthlan a hnai tawh bawk nen, kan Vanlalruata pawi camp lut sela thang. Bawi, nang pawi tawngkam leh awm dan, social media lama thu post leh comment thlengin fimkhur ang che. Opposition party lam sawi kai tur a awm ka duh miah lo ka tih kha, ka pa in a ti ban charh charh. Chawi chung chuan za vak lo hian ka lo nui hak. Mahni inchhungah drugs addict fapa inkawl a, Mihrang fapa in an rilru a luah lian zawk daih a, tiin an lam pawh ka hawi lem lo. Ka tawngkam chhuak pawh ngei awm thawkhat viau tih ka hre bawk. An thinrim a nih pawhin a vawi khatna a ni chuang lo va, pawi ka ti lem lo bawk. Mate, kan upa ber a awmpuiin a lo ti vat a, ka ner khum nawng ringawt. Piangthar vanram kai tum si lo an nia. Happy birthday, Naui! Ka u chiah au ruat a rawn lut a, ka sir a chair pawt chhuakin thawveng leh ruih nei tih hriat taka thu thlaiin, Hum, i birthday present a tih dan thin te bawkin kawl thei sweet ka duh ber mai chu ka hmaah a rawn dah a, ban vatin ka lawm e, ka mit ka siai zauh. I piancham a ni tak maw kha? I account ah pawisa ka lo transfer dawn nia, ka pa in a rawn ti a. Ka pa thusawi leh min lawmpuina tei chu ngaiah ka nei tawh. Tawngtai khawlah ka tel ve si a, biakin lamah zanin chu hun ka hmang ang aw, ka nuin a rawn ti zat. In fapa damdawi rui thlep hmu thei viau si khan thenawm nu fapa zu rui in vei leh ang lawi a, tawngtai te hi tawngtai ve duh suh, in chung pawh pel dawn lo, a ruat an ngaihsak lo leh ngeiawm zeta tih leh chuan ka lo nui ru vur vur. Vanal ruat, rak rak suh, vawi engzat nge camp lut tura kan tih che? Tuna taka keini min puh leh ni, ka pa in a lo ti zui hlak. Au ruata ner nawngin arbawp khel pa tep chuap chuap chung chuan, I dawt sawi rin tir tumin Mizoram mipui bum buai ni buai a, kan ram i vei a, Minister a tlin loh hlavin i hun zawng zawng pawn lamah i hmang a, chutiang bawkin ka nu pawh Kohhran leh khawtlangah mi zawng zawng fak leh chawimawiin a awm a, A inhmang ral thak a, In duh hunah kemah lut rawh, i thil tih hi sim rawh, in han ti thla zen ringawt a. In faten eng en mamawh pawh hi in hre lo. Auruata chu a rui kam nam bawk nen a tawng a kal par par teh e. Ngawi rengin ka chawthleng a ei tur thaikawi chung chuan ka ngaithla ran. Dik lo pakhat mah awm lo mai pawh a ni lo, a dik lutuk a, a zahthlak lam zawk a ni. Vanal ruat, i rui a nih chuan han mu rawh. A awmpuiin a lo khak vat chu zah lo tih hriat ngawih ngawih a nui hukin, Milem ten tawng na chang te in lo hre ve tawh a ni maw? tih leh tissue pawt chhuakin a hmui chu a hru zui tawk a. Vanal ruat, ka pa in dawhkan a chum ri thuai a, a ding zui zawt. Ka phu nasa lutuk mah mah. Vanal ruat han mu rawh, ka nuin a lo ti bak ve hlak bawk a, ka thleng nawr sawnin a sawi dik lo hleinem tih leh ka ding nghal. Ka nu leh pa lam chu ka hawi a, pawisai kan mamawh ber lo. In hun, in mi ngaihsakna, fate thinlung leh mamawh hre thei leh hretu, fate thinlung chhiar thiam sak tura hun petu nu leh pa ni kan mamawh a ni. In duhdana kan awm in duh chuan in hun nen min enkawl hmasak a ngai. Ti duhin a awmpuia thu ngawi ran chu ka melh a. Duhdan leh ngaihdan kan sawi ve thei lohna hmunah hlutna kan nei ngai lo. Milem duh duh a kawih her theih nen danglamna kan nei lo bawk, ka ti leh a. Ka nu leh pa an dik emaw, dik lo emaw, an thusawi apiang leh ti rawh, ti suh an tih te, school naupang a nih lai atanga a ber nih tur an tih te thlengin zawm famkim a tum lutuk chuan ka u mah ni se min ti ngei lek lek thin. Kan chhungkua mi zawng zawngin an awh, Kristian chhungkaw tangrualin tih chu kan la ni ve zel a nia. A kawr a mawi phawt chuan a chhung lam chu tawp deuh mah se mi hian enkan dan an lo thiam khawp. Kan chhungkua min zahtu leh ngaisangtu an lo awm ve zel bawk a. Ka duh aiin ka rawn chhiar tan hniam riau mai. Ngaihthlak a hreawm lutuk ang em aw? Ti sang dawn deuh chhin teh ang. Kum nga hnuah Rintei POV kha la inchhunzawm zel e. Khawngaih kan pa kha engmaw i sawi? Lam hut hut leh music ri dup dup karah chuan kan au lawng lawng a. Johnny-a Zohmingthanga te pahnih lah chuan min ngaihsak lo em em leh nghal. An la inkiss ta deuh deuh. Ka pet zawt dawn emaw ni? Khawngaih kan pa Rindiki rawn lam chu ka lo au khum leh. Johnny-a maw? Beng bulah kan in au lawng lawng. Ka bu nghat a, a lu thingin lu buar nen an thu dun a ni lawm ni? Freddy-a thutna lam chu insawh nghawng nghawng pahin a hawi a, chhang tawh lem lovin ka pen sawn vat. Khawnge Johnny-a? A bul ka thlen rualin pawn an chhuak a ni lawm ni? Ka favourite classic cocktail Bloody Mary chu min pe zui zat. Tu nen maw? Tiin banin ka tem zui hlak. A whisky no chawi kang a ti che ralh ralh a tem ve hlek chuan Ruthi nen a kam a tep zui chap. Tu Ruthi? Tu dang nge ni ang? I thiannu mawle? Zohminga te pahnih an lamna vanga thaw deuh hlap hlap chunga rawn ding chu ka lo melh hraw. Sawi ka duh lo viau nain an in imai ta deuh a ni lo maw? Chhuanan ka no dawm lai min laksak a lem zui khawlh a tih chuan za vak lo hian ka nui seih. Devil smile, Freddy-a'n min lo ti zui zat. Ka haw dawn, ka bag Freddy-a sir ami chu ka ban a. Hey hey hey, buai nei zawng leh em ni? Freddy-a rawn tho zat. Zawng lo, kut nge man ka duh mai a nia, ka mithmul ka kan ak. Engmaw? Rindiki rawn thu thla hnawk. Whisky thli zuina lem zui khawlh a, a ner nasa mai mai teh e. Johnny-a ka lo ti leh a. Ruthi kha ka hmuin ka hre sia, tiin a hawi kual nghal vut vut. Ka phone phawrhin message ka screenshot chu ka hmet chhuak a. Dawhkanah ka phone theh thlaiin ka lerhna ka rinawm mahse ka mawl lo tiin ka thle zui bak. Khai, Freddy-a leh Rindiki'n min rawn en haw. Enge? Chhuan an tih leh ka phone Rindiki kut ami chu pawt thlaiin Zohminga nen an in en zui heu bawk a. Lol, Chhuana chu a nui zui kur kur. Thinrim lo la, Research Department hovin field trip an neih tum khan an inkiss lai hmun awm a, Zohminga'n a rawn ti sup. Kha kha em ni tih Chhuana kuta ka phone screen chu ka thai sawn a. Khai, Larinmawi, i lo hre daih tawh maw? An vai chuan min en deuh haw hlawm. Thle zauhin, Why don't you make it hot and help them out? tih pahin ka thiante chu ka melh kual a. An va sap thei ṭawl ṭawl e. Tinge boruak kan va vuak hawt sak deuh lo ang ni? tiin letling mai ang aw. A dik tho turah a ngai ang. Hot, how hot and how much? Rindikin phur tawk hian a rawn ti vat. Sap tawng an inbiak na i thui deuh hlek a, chhiar vek lo mai ang. Mizo tawnga dah rem theih danin rawn dah pawp pawp mai ang aw. He ziak ka dah tel a, lo enkawp ve mai teh u. Ka dah nalh ngut ang emaw? Engtin? Hotel ah chuan va hmu dun ta ila, engzat nge chawi ngam? Rindikin phur tawk hian a rawn ti vat. Cheng sangkhat ka chawi ngam e, Zohmingthangan a rawn ti ve vat bawk. Engmah lo ti leh ta si lo se, Freddy-an a rawn tih chuan kan en ram hlawm. Anih chuan cheng zanga ni mai, Zohmingthangan a rawn tih leh si chuan kan nui zui huk. Cheng sanghnih ka dah ngam e, mahse kan phawk ngei rawh ngai ang. Rindikin rawn ti ve varin dawhkanah cheng 2000 chu a dah zui dat. Ka intiam e, ti sap sapin kan nui vur vur hlawm. Club chhuahsan turin kan inla khawm sawk sawk a, Three Idiots ni lovin Five Idiots dik tak kan nih hi. Pawisak leh midang mitmei han ven pawh kan nei lo. Khawi hotel ah maw kan kal dawn? Floria Hotel kan lo ti rual thawt. A zawttu Freddy hi chu tlemin a cut deuh thin a, a buaithlak thin a nia. Message kha i chhiar ve reng sia, Zohmingin a rawn ti nui thu. Kan lo nui hak hlawm. Min hrethiam ula, kan pe thei lo cheu. Receptionist in a tih ka hriat chuan pan hnai vatin, Enge? ka ti haw a, min rawn en vat. An room number min pe thei lo, chhuanan a ti hlak. A kam nam tan nen a thinchhe leh tan tih a hriat. Hmuk hmuk thin hian ka bialpa leh ka thiannu an nia, ah hei an message pawh tih leh Johnny leh Ruthi te inbiakna ka screenshot chu ka hmu a, receptionist beng bula awn hnaiin kan thianpa birthday surprise kan duh a ti sur sur chuan ka hnung a ding, ka dara leather jacket rawn bat tu chu ka mitmei zauh bawk a. Min en deuh vung vung hnuah room number 208 card tih leh room card rawn dah chhuah rual ban vatin kan lawm e, review a tha viau ang ti zet zetin a kawr hma hming inziak enin Melody tih leh ka thiante en kualin lift lam ka pan zui vawh vawh a, engei hrilh a rindikin lift kan luh rualin a rawn ti. Nui thu chung hian, Lu buar atan birthday surprise kan nei dawn ka ti, ka tih chuan an lo nui huk. I dawt sawi dawn apiang hian ka hming hi lam tel ziah suh, lu buaran a lo ti hluk. Ho em mai a. Ka sawi tawh emaw, Freddy nen hian naupang tet atanga inkawm, inthenawm, nursery pawh lut tlang kan ni a, midang erawh hi chu high school atanga inhria, tun thlenga mei leh lu ang maia inzui ta hlawm kan ni. Lubuara tih hi chu ka koh duat ve na a nia, a sam kir hi kan naupan deuh lai phei chuan zahmawh hmulang ka tihsak thin a, a duh lo thei lutuk hi thinrim kut min thlak ngam si lo, tap tuauin min tin uai uai ringawt thin. A chi dawn em ni? Case a file thei ni aw, Lalrinmawi rawn titu Lubuara chu ka melh chho vak. Ka chu kawngkharah ka hawl lut zui a, a inhawng ri rak a. Kawngkhar dim tein ka hawng riai riai. Hnung lam ka hawi zauh. Kawngkhar hawn takah chuan an thawm a ring teh e. Zohmingthanga te ho ka hnung lamah an nui a lo za, an kan lo hup bet bawk a. Hi! Ka tih rualin rang lutukin Johnny-a rawn hawi chhuak, Ruthi a rak that bawk. Ka dar ka lo san khum ak. An lo chet dan lah chu khum mawng lamah an lu an la dah zui a. Duah duat Johnny-a'n a lo ti bah nawk nawk a. A mitmeng, aw chhuak leh thaw lak te chu a la buai hlap hlap khawp mai. Ruthi chuan a kut leh lamin a hnute khuh ve tak nain kan hmu vek tho sia. Rin, Ruthi chung atanga chhuk a tum chu rang tawk hian, Chhuk duh suh, tih zawm ro tih zawm ro. Ka kut hmang meuh a tih zawm tura ka hrilh chu ruak kung hian min melh dun heu. Ka thiante hmel hlei hlei chu a hmuhnawm leh zual, mitthi tho leh an hmu emaw tih mai tur alawm. Duat, Johnny-a chu Ruthi chung atangin a chhuk rawk rawk a. Ka mit lu buar an hnung lam atangin a rawn hup vat. A inpal nawk nawk ri erawh ka hre theiin a mipatna pawh ka hmu hman tho. Ka rin aina khai teh. Zohminga'n nui ru kur kur chungin a rawn ti su su. Lu buar a tel lovin kan lo nui huk a. Lalrinmawi, ka hotel room ah ka phalna tel lova i rawn lu avangin eng thil nge ka tih dawn lo en ang che. Ruthi aw chu a khur dar dar. Ka hmui ka lo ti pawrh vak. Awm sawn teh, tih pahin ka hma ding lu buara chu ka nam sawn. Johnny-a chuan insawifiah chak tih hriat tak hian min en a, Ruthi erawh zahna leh thinrimna, min huatna mitmengin min en rawm rawm thung. Chutiang sawi thei dinhmunah chuan i dingin ka hre lo, tih pahin ka hawi vah. Ruthi, Johnny leh Arin-in inngaizawng tih hre reng si a, i thiannu bialpa chu engtin ngei mutpui theih zawk? Ruthi chu a nui hul deuh hak. Rindik enin min rawn en leh, midang ho en kualin, Nangni ho hian engtik lai nge thian zingah min chhiar tel ve ngai ni? In chhiarhlawh pakhat ve mai ka ni zawk lo maw? Kha zet hian a rawn ti chhuak. Ruthi, Engtik lai mahin chhiahhlawngin kan en ngai lo che. En dawn che pawh ni la, chhiahhlawih nih miau lo avangin kan en thei lo che. Ka bialpai mutpui avangin ka haw lo che a, ka thinrim hek lo. Ka bialpa rinawm loh vang a ni mai. Mahse ka thian i ni a, ka hnung lam atanga min beih na erawh ka ngaidam thei lo che, ka ti fiah kalh kalh. Ka rilru tak tak ka sawi bawk. Mipa aiin ka thiante engtik lai pawhin ka dah pawimawh hmasa ber thin. Tunah pawh engtik lai pawhin a ni bawk ang. Thian, ngeiawm lam lek lek hian a nui a. Zahna hre vak lo tih hriat taka thutthleng sei chunga thawmhnaw banin a ha zui sawk sawk a. I duh duh e kawh kual theih thian em ni sawi? I pa i ruk hmanga in la lian leh zahawm chauh in ni, mi hian engan ngai lo cheu, a rawn ti a. Min hmusit mai a ni lo, kan chhungkua min hmusit tih hriat tak hian min ner khum sawk sawk a. Mi zawng zawng thian tih hmingpui ni thuhnuai dah thei ring em ni? Tiin a kekawr chu ban a inthawlhin a zuang zui auh a, kilh zuiin tuna i bula ding te ho pawh hi harsatna tawkin an sum puk ngainawm la, tumah hian i thian an nih thu an sawi duhin ka ring lo. Ngaihzawng, thian, i thuhnuai an awm chhan chu i pa vang chauh a ni. A ni lawm ni? Thianah min ngai ni la, Johnny-a ka duh zia hre chungin i nihpui lo ang. A thusawi tawp lam chu thinrimna leh huatna a lang tel. A thusawi tawpna chuan min ṭhawng tak zet. Johnny-a hi a lo duh a maw? Ka lo hre hauh lo. Ruthi, ngaihdam i dil thei lo a nih pawhin a pai hmer tel kher a ṭul lo, Freddy-a'n a lo ti hluk. Engvangin nge ka hmer tel lo ang ni? I pa politician ni lo se he hmunah hian in rawn lut ngam dawn em ni? Hre rawh, Lalrinmawi, zan in ei thil tih hi case ka file dawn tih hria ang che. Ka private nun min zah sak loh man hi hmu dawn. A thinrim zual tih hriat tak hian a au tawn tawn. Ka thiante ho lah chuan engah va kan ngaih loh hmel hlawm khawp a. Johnny-a ding zum zut chu ka melh zawk. Ruthi hian a duh a ni tih ka hre lo tih ka sawi a nih chuan min ring dawn lo tih ka chian avangin ka nui lui sang a. Engvangai room a rawn lut nge kan ni sawi tel dawn nia, a pawimawh lai part a nih chu. Ha, i sawi dik. Ka pa hi politician a ni a, a ei ru thur thur bawk. I cho chhuah ngam a thu le, tih leh Johnny chu ka en vang vang a. Duat a rawn ti dek dek chu Freddy-a'n a lo melh nghal khur. A mitmeng a khup leh nghal zal zal bawk. Min ring emaw, ring lo emaw, Johnny erawh i duh tih ka hre lo. Tunah chuan i nei thei tawh ang. Suk intrawm hi ka ngaina ve vak lo va, ka tih rualin an lo nui huk. Freddy-a'n, Kal teh ngu, ti supin ka dar a rawn kuh a, min kuai her nghal zat. Ruthi, I nu damdawiin awmna bil petu kha Lal Tanpuia ni lovin Lal Rinmawi a ni. Tin, Tanpuia i duh tih a hre hek lo. Midang erawhin kan hre thung. Johnny Lal Tanpuia hian i rilru ang pu ve ni se Lal Rinmawi hi kan hrilh ngei ang. Mahse ngaihzawng nghet atan a duh lo che. Amah hi zawt dawn nia, Rindikin a tiri chu ka hre hman. Johnny-a hming a lam hnu erawh ka hre zui ta lo. I tha em? Rawn titu lu buara chu melh chhoin ka nui a. Teh reng mai, bialpa then mai mai alawm. That lohna tur a awm em ni? Ka tih chuan Zohminga te pahnih chuan lo nui ruh ruh a. In inzui rei ve reuh sia, i lak nat a, mittui farh hnih khat i tih tlak ve ka rin nen. Chhuanan a rawn ti zat. Leaf hma dingin, Mittui hi thisen atanga insiam a ni tih in hre lo em ni? A man a to lutuk, a phute tan chauh tih tlak tur, tiin ka nui zui ar ar. Lalrindik, phatsantu, Ruthiin Laltanpuia a duh tih hi engvanga sawi lo ngei ni? tiin ka chhuah chhal zui nghal. Leaf-ah kan lut a, Johnny-a berin ka duh lo a tih chuan sawi kher a ngai ka tih loh vang a nia. Thian ho vek kan nia, boruak ka tih chhiat ka hlau mawle. Zohminga en chunga tih chuan kan lo bu nghat. A sawi dik viau tho. Keimah thiam lo a ni pakhat. Thian ti siin thiante mipa duh pawh ka lo hre lo a nia. Hei, nangni pahnih pawh hi in mipa duh inhrilh zel ang che u. Duhin ang te hin lo nei palh hlo ang e. Chhuanan a rawn tih chuan Rindiki nen in enin kan nui chhuak vak. A inang dawn lo nasa tih kan hre ve ve. A chhan chu Lalrindiki hian hman atanga tun thlengin crush kumhlun a nei tlat. Crush chu duh ruk, ka star in tih thin nen khan a in ang reng e aw ka pi. Yay! Ka pawisa tur rawn la rawh u le. Hotel kan chhuahsan rualin Rindikin a ti zat. Lubuar, nang pawh. Freddy-a chu nui thuin, Ka bet tam ber tum asin le, ti nuah nuah chuan a jacket ka dar a inbat chu rawn zen rak rak. Hotel ah an kal tih hre ta cheu, kawng sirah ni lovin, Rindikin ti leh, Sum par lawm i tiin ka hming hi thlak ila thang, sum rim hi a tui ka ti emai. Uang zeta tih zawm chuan kan lo nui chhuak hawk. Ko tak tak tawh tur a ni. Sawm pakhat a pel dawn, haw ang u, min zui turin awm em? Freddy-a'n a ti zat. Taxi ka la mai ang, ka u te inah ka riak dawn, Rindikin a lo ti vat. Keini pawh kalna tur dang kan nei, a ni lawm ni Bay? Chhuana'n Zohmingthanga kuah rialin a lo ti ve vat. Lalrinmawi ka thla nga ni mai, naktukah kan inhmu dawn nia, lut rawh, ka luhna tur kawngkhar a hawng zat. Rinmawi, Arin, Duat, min ngaithla teh. Johnny a rawn tlan chhuak ka hmuh rualin rang tawkin car ah ka thu lut a, Rawn lut vat rawh, Freddy-a chu ka ti nghal. Freddy a rawn thut luh rualin Johnny-a'n glass a rawn chum dat dat. Ka van hawngawm lo tak. Felfai taka then tei duh lo em ni? Freddy-a chuan car ti nungin ka lam a rawn hawi a, inthen leh chuan kan ngai pawhin ka hre lo. Tu hmeichhia in nge bialpa leh hmeichhe dang saruak a awm lai hmu a, inthen ang ti duh ang ni? Inthen chiang sa tur an ni zawk. Kal mai mai teh, ka ti hlar chu nui huk hukin, I tet tet nen hian i nun rawng ve reuh sia, tiin a nui zui ruh ruh. Na tawk a melhin, Te hi min ti ziah su, Mizo hmeichhia te chuan vantlang pawl alawm ka nih, ka lo ti let hlar chu a nui za zual tih hriat takin ri chhuak meuhin a nui zui huk huk a. Kei pawh chu ka nui zui ve ta thu tho. I tha tak tak maw? Thui fe kan tlana kan nuih huah huah hnuah thutak zawk hian a rawn ti leh. Ka lo thaw deuh ham ham. Tha deuh reuh. Laltanpuia ai main Ruthi thusawi khan ka rilru a luah. Ka ti chhuak sap. Ka ti tak tak bawk. Ngaihtuahna thui tak min neih tir. Ka bul hnai awm ka thiante hian engtin nge min ngaih ve ang tih te thlengin ka ngaihtuah thleng bawk. A sawiah khan dik lo pakhat mah phei chu a awm lo. Kan chhungkua duh aiin a hre chiang lutuk chuan min ti zakin min ti thinrim ni maiin ka hria. Thu taka lak chi pawh nih loh kha, ti supin car a ti ding zui dat. Ngaihtuah vak vak suh, a ti zui leh. Seat belt phelhin, I rawn lut kawi dawn lo em ni? Kawngkhar chu hawn ringin ka dawm ran. 11 leh chanve pelh tawh hi min ru dawn te nih loh chuan lut lo ang, tiin a nui zui huk. Ka hmui tih pawrh khum vakin Muttui le, tiin ka chhuak zui a. Kan inkawtah chuan ka ding deuh vang vang a, ka awm lo tih leh enge ka tih a, khawiah nge ka kal tih tu maiin an ngaihsak leh dawn lo tih ka hriatna chuan haw min ti chak lo tak zet. Midang chuan nuam an ti zawk maithei. Mahse keiin ka chak chu hautu nei a, zan tlai tak tak a haw chang leh zan riah bo changa ka kalna, riahna leh thil tih min zawt thin tu nei a ni. Zohminga nen Rindiki leh Freddy-a nuna ka awh ber chu engpawh ti dawn ila an nu leh pa ten fimkhur tur a tiin thil an tih sualin an zilh a, zan tlaia an hawiin thinrim hmai sen Hrawk phiar tawng tawng an zilh hau thinna chu a ni ka awh ber thin ni. Kan chhungkua ang lo takin eng pawh ti ila. Rintei, Zawlaidi, Ziaktu, Florial Dansangi, Bungthumna. Chutia gate pawn lama ka la awm reng lai chuan i rawn haw peih lo em ni? Gate chhung lam atanga au ruat a aw ka hriat chuan ka hawi vat. A ban a rawn vai ka hmuh rualin ka tlan lut vat bawk a. Enge in tih? Ka thu ve nghal. Beer khein chu kheuh hawngin ka in nghal khawlh khawlh a. Hei hei hei, i u te kan awm laiin. A, ka hmui hru tawkin ka irh zui awk a. Ka ri mi hre dawn tho lawm. Au ruata ena ka ti zui chu a lo nui suk ringawt. Kan unau zingah ka rui har ber tih an hre ve tlat. I bialpa Freddy-an a rawn thlah lo che em ni? U Ruata ka melh vak. Ka bialpa ni ziah lo. Rindiki awm lai phei chuan min fiam tawh suh, ka lo ti hlar. U Puia lo nui suk suk. Ka naupan lai tang tawhin Freddy-a hi bialpa a ti ziah. Ka pa in makpa tana hual tih hriat kha in thian dunin mipa in inchuh dawn a nih hi, fimkhur hle rawh a rawn ti phei chu ben pawp a nia ka chak ni. Ka thutna mau tanga siam nghenchhan tlem a awn deuh chu ka ngheng dawt. Ka ke dawhkan hnuai thluang zui duaiin van lam arsi eng pe un mai chu ka thlir zui vang vang a. Dik lo awm em ni? Aupuian a rawn ti sup. Van lam thlir dauh dauh chungin I feel a little blue ka ti sep. Naaha, tui ngei mood ti off ngam a, Auruatan nui hukin a rawn ti zat. Thle bak a melh vakin van lam bawk ka en leh a, inchhung atangin glass ke ri chuai kan hre zui, ka thu ngil awt, inhau riin a zui zat bawk. An zo tawh emaw tia ngaihsak lo zetin u Ruatan a rawn ti, beer a lem zui khalh khalh. In zo la, mu ang u, a tlai tawh. Aupuia zawkin rawn tiin beer khen ruak ho chu a la khawm a, za vak lova nui hian Kan chhungkua hi kan nuih zat thlak in ti fem, ka ti thlawt. Sawi vak ngaihna pawh ka hre lo. Ka hrilh ang che mate, pasal i nei dawn a nih pawhin ka pa ang hi nei reng reng suh. Fa pathum hrem hmun tla tur vek a neih hi. U, nang pawhin chhir hmain ka pa hnung i zui hi bansan rawh. Financial lama buaipuitu ber i ni a, i him rei dawn lo a nia, U Ruatan a ti nuah nuah. Mu ang u, kan tha tlang tawh. Upuia chuan a rawn ti a, ka pa thu zawm lo tur a tih te chu e, lungtum thu hrilh ila thu awi zawk ang. Upuia hi chuan engkimah ka pa hi a dik bera ngai tlat niin ka hre thin. Biakthansang, hei ai mualpho i duh loh chuan i hmeichhe kawp ka then ang che, ti tuarin kawngkhar riin a zui ri bur bawk, ka mit ka lo chhing sawk. Ka pa, thutkhawmna zu a in chu kan unau thum chuan kan en thap. Kan naupan lai atanga kan tih dan a ni. An inhau piangin kan ding khawm a, ngawi rengin kan en thap thin. Han mu ro, kan lam pawh rawn hawi lem lovin a ti hluk. Kan ropui thei hle mai. U Ruatan ka pa ti el deuh hian uar fahranin a rawn ti chhuak. U Puian a lo khap vat. Vanlalruat, khanglang thin che hian i u ang khan thu awi la, number four tia hmeichhia kawp kual dun dun lo khan nun pangai hmang rawh, ka pa in a rawn ti chhar chhar. Mate, i room ah chho rawh. Pa, nang pawh duh tawk rawh. U Puian ka darah min rawn kuai dat dat. Thu awi rawh, a rawn ti leh takah chuan muangchangin ka inher a. I hnung ka rawn zui a nih hi. Nang pawh hmeichhia vang a ni lawm ni hei nupui nen in inhau leh ni? U Ruatan a lo ti let leh. A ni la inhlau bik hek suh. Ngawi chip cham rawh Vanlalruat tih pahin chhuatah no vawm keh nghal chuai. I nungchang hi khawi phiang sen atang a nei ngei ni? Lak tlak loh lutuk mai a ti khawk rum rum. A thinrimna U Ruata chunga hri thla a ni ber. Entawn turin awm ta reng che. Ka u nena min teh khin te i bansan rawh. Kan naupan lai tanga tun thlenga in ti awm chhun chu. Ti rawh, ani ang hian awm rawh, enga ti ngei tih ve thei loh, tih hi a ni. Thupek ringawt hi nu leh pa tih tur a ni lo. U Ruatan a ti let hrawk. Ka mittui a rawn hnam sawk. Kan chhungkaw buai rum rum reng chuan ka ta ti chhuak a ni ber mai. Ka room lam ka pan chhat chhat a, zanin khan khawngaih kal Terry-ah chuan ka ding dat. Ka nu chu room atangin a rawn chhuak a, min en run bawk. Inhnuaiah a pasal leh a fapa an insual lo chauh a, patling awkhawk rum rum a inhau hre lo ang hmaka a awm chu ka fak let tling khawp mai. Club-ah tih leh pension mai ka tum a, ding lehin ka nu chu ka en vang vang, kuah vawng vawng ka chak tak zet. Chutianga ka ti a ni erawh chuan naupang i ni tawh lo, puitlin tum rawh tih leh min namsawn bak ka hlawh dawn lo tih ka hriat avangin za vak lo a nui seiin ka room lam chu ka pan ta chhat chhat a, ka duh miah lovin ka biangah mittui a rawn luang ngei ngei. Ka room a lutin kawngkhar khar dawtin ka ka hup bet chuan chhuak lutukin ka tap chhuak hlawp hlawp a. Chhungkaw pangai ka neih chakna leh ka chhungte, ka nu leh pa, ka unaupa te chu ka ngai ngawih ngawih a, ka khawih phak a awm ka khawih theih si loh ka thisen zawmpui. Hmangaihna min pe ngai lo tu an nihna chuan min tina zual tak zet bawk. A la tho lo a ni maw? Kal ve tum lo em ni? Rindiki aw ka hre rei ruai. Ka zimar ṭiah ṭiah a. Ka rinmawi, tho rawh. Blanket a rawn pawt hlim sawk. Darkhat a ri dawn a nia, ka li tum lo em ni? Ka mit ka nui chat chat a, ka lu lah chuan a em em mai leh nghal. Dar engzat maw? Ka thu chhuak luai luai. 20 leh minute 40, i mit chu i tap e lo. A nui zui thu, ka sir dressing table lam chu hawiin, Khai, za vak lo hian ka then zui a, nizanah tap chungin ka muhil tih ka hre chhuak chiah bawk. Laltanpui avangin i tap chu ni em lawng chu maw? Tih paina phone phawrhin ka thla chu a la zui zat, a nui zui kur kur bawk. Lo melh vakin, Nizanah ka ute nen beer kan in ho le lawm le, vodka leh beer power a nih hi. Thoin bathroom lam ka pan zui chhet chhet, ka inphih fai nghal sawk sawk a. Laltanpui ei block em ni? A rawn au deuh lang lang. Block nang, nizan atangin ka phone ka la khawih lo hrim hrim, bathroom atang chuan ka chhuak a. Min block a rawn tih hi inbual i tum na nge? A ner nung, nui vur vur chung hian, Tum lem nang, ka tih chuan a ner nasa zual sauh. I tawp e Lalrinmawi, i zu ṭhing rim nen inbual rawh, a lo ti hlar. Ka inhnim kual a, ka nam pawh ka hre lo asin le. Oi, Rinte, i van chhe lo em em ve, khatia inchei ziah tur che kha alawm. Inhnuaia kan chhuk chu kan in enkawl tu nu nu hmain a rawn ti hluai. Ka ngaina lo i ti i tia, hei inhmeh viau si, mahse kekawr hi a chhing hret lo maw? A thlek deuh vang vang a, nui chungin ka blazer hak chu ka bih kual thuak thuak a. Tunlai fashion a nih hi, ka nu hi khaw nge? Ka hawi kual a, pawnah Rindiki a ding vang tawh. Pastor te in lamah tiin ka hria, a tih chuan za vak lo hian ka nui ringawt a. Ka hmel lan danah nu hmai chuan ka rilru a hria ni ngei ang. Kal tawh rawh, i tlai ang, tiin a nui ve tho. Tawng thei tak ni se chuan nu hmai hian kan chhungkaw chanchin chu a bua siam tur a nei ngeiin ka ring. A ruk tak chuan min hmusit tein a nia ka rin ni. Pasal ka neih chuan beach ah ka nei ang, simple si, fancy bawk siin ka ti chhuak sap. Biakin hawng a innei loh rau rau chuan tih deuh chiai tur. Tlawng emaw, Ṭiau kamah emaw hian i nei mai nge aw? Zohminga'n nui ruh ruh chunga rawn tih chuan ka lo melh vak. Vawiin i thlalak ho chu aw, tiin Lubuara a rawn nui thu. Khawi maw? tih leh camera chu ka ban a, ka ner zui vak. Na, chaichim ka ang hlawm e, ka ti chu za lutukin an rawn nui chhuak. Ka nuih pawh za ve lo, ka mit a bui nasa si, ka chhe lutuk. Vawikhat pian ve man a pathlawi han neih ngawt mai chu aw. Melody te nupa thutna lam hawi vung vung chung chuan Rindikin thu tak fe hian a rawn ti chhuak. Camera pe letin Melody kut rawn vai zeuh chu vai letin, Ni chiah, a tawn loh thlak hi ka tia, fa pakhat a la nei sa bawk a, ka lo tih zawm zat. Buy one get one free a nih saw, chhuanan a rawn ti. Nui thuin, Nula hnah khat nia, second hand thin ngawt mai chu a ho e. Ka chapo na in min phuar, ka tih chuan a airing a rawn nui dur dur chuan, Second hand lo an tam nen tiraw? Rindiki en in nui thu chuan ka bu nghauh nghauh. Tunlaiah pathlawi alawm lak tawh zawk, an zuna uai te hian a an ti a nia. Thlawi zuna uai leh ngal char khawn chuan at dan a in ang e an tih thin hi. Chhuanan a rawn tih ve chuan kan lo ner nasa ngang mai. Pathlawi neih hi chu kan tum lo dun ve em a ni. Tikhan in ti in tia in nei nulh mai nge aw. Ka duh ka tih zinga tam tak hi ka duh leh loh tur a ni a. Ka duh lo ka tih zinga tam tak hi ka chhar khawm leh tur te an ni, an tih kha. In tawngkam hi in chhar khawm leh si ang e. Zohminga'n in la fing tawkin a rawn ti zui zat bawk. He mite nupa hi chu hnial pawh ka hnial peih lo. An tangrual si, ka ngei a nia. Ka hrin loh ka fa hi ka hmangaih theih pawh ka ring lo ve kei chu. Rindiki thusawi pawmpui tawkin ka lo bu nghat. Tunlaiah mahni fahrin pawh hmangaih dan thiam a har laiin pasala fate hmangaih chu har ve khawp ang. Keini, fanu fel leh nula fel tia sawi ni ngai lem lo tan phei chuan thil theih loh tawp a ni ang. Bakah an nupui hluite kha tawka hmuh reng an ngai dawn si a, fa pahnih chungchanga inbiak a lo tul bawk ang a. Nuhrawn chu nuhrawn tho tho an tih thin hi hmangaihna in zilh hau mah ila, nuhrawn i nih chhung chuan a fa tak a ni lova ti hlawh dawn tho tho. Zilh hau loh leh a zilh hau peih nang a fa ni hek lo ti a ni leh zel e an tih kha. Rindiki bawkin a rawn ti leh duah. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah peih lo. Pathlawi neih ai chuan len tar a ni mai. Pathlawi neih ai chuan len tar a ni mai, ka ti chhuak chuan awih vak lo nge an rawn nui ri huk. A neite berin an duh chuan sawi theih kan nei lo, lu buaran a lo ti ve sup a. Hei hei hei, ka malah Rindikin a rawn kheuh zui deuh nawk nawk. Nge tih leh enna lam chu ka en, ka thaw zui hawk. Laltanpuia hmel hmuh hi ka peih lo asin. Duat a rawn tih chuan ka hawi kual thuak thuak, ka hmuh kan lui hmiah. Duat, Rinte, ka hma ding chu en chhovin, Ha, min bia em ni? Ka ti lui heu chu ka thiante an lo nui ri huk hlawm a. Inbe teh ang, a rawn ti. A va thu lo tak. I sawi duh chu sawi mai rawh, ka ding peih lo. Ka sual thiam ve tlat. A rei lovang, tih leh ka chhanna pawh nghak lovin a pensawn daih leh nghal. Ka vawm zui awk dawn emaw ni le? Kal rawh, pangai takin inthenpui rawh, nakinah buaina a tam loh nan lu buaran a rawn tih takah chuan peih lo zet a thovin ka bag vel hi lo en ang cheu tih leh ka pensawn zui nghal. Chuang rawh, a bike bul ka thlen rualin a ti zat. Sawi mai rawh tikhan ka ti tak nain bike ah chuan a lawn daih tawh. Kan rei dawn lo, a ti leh. Min kal hlat pui suang che, tiin ka chuang ve ta nge nge. Min khawih ngam dawn lo tih ka hriat avangin ka zui a ni mah zawk. Bike a ding dat a, ka hawi kual. Waiting shed hmaah chuan min dinpui a. Sawi rawh, ka chhuk rualin ka ti nghal. Ka nawmna hi khawi lai nge nih pawh ka hre ve leh pek lo. Sikulpui kawn huam chhung chual a nih chuan ka hria. Helmet phel a dah thain ka lam a rawn hawi a, bike atanga chhuk chuan ka bul chet a rawn ding zat. Rang zet chuan ka lo tawlh sawn a, a thaw zui halh bawk. Ruthi nen kan inkar kha a tih mek laiin ka kut chung lamah ka lo vai thuak. A pawinah lut rawh ka ti zui hmak bawk. Duat, vawikhat chauh min ngaidam la. Bakah Ruthi ka duh loh zia leh min zar hneh zia i hria lawm. Thiam chan tum zet a ti leh in a lamah min pawh tum chu rang lutukin a kut ka lo ben sawn sak. Mahse kei aina che rang daih. Ka ban rekah chelin a lamah min pawt hrawk. Tal ve nghal phat phat chuan, Tawngka min sawi rawh, i kut thawh suh, Laltanpui, ti let hlar chungin tal chhuah ka tum ve phat phat a. Ka thusawi ngaithla duh hek lo che, a ti ve ta hluk. Min khawih vaih chuan i dam chhung leh chatuanin i inchhir dawn tih hria ang che, ka ti tuar. Ka pa hlauh zia ka hre reng. Min la kuah beh tlat avanga na zeta mi patna ṭham sak ka tum laiin hnehsawh zet hian tu emaw hian a rawn pawt ṭhen phawk. Keimah chawpin ka leng lawpin a nia ka hriat ni. Ṭawngkam a sawi fel turin a tih che kha. A aw zet chu a ring miah lo. Dam dup anga lang siin a khauh ru fuk thung. Tungei nia, min thlah rawh, Johnny chuan a ti khar khar. A vawnna ban chuan a ni ang, a ner deuh nawng bawk. Ka hma ding palian zet chuan hnung lam chiah ka hmu nain lian hem hem tak a ni. A dar pharh hlai khup mai te, a jeans jacket hak chhan a ti sahrawl tha tih hriat tak hmuh theih te chuan a hmel hmuh min ti chak zual. Min thlah rawh, Johnny-a bawkin a ti leh. A en chho deuh ha mai alawm. Johnny kut a vawnna en zawkin a thlah a, ka lam a rawn hawi. Khai, ka hmaah Pathianin a fapa rawn vawm thlai emaw ni le? A va tha teh reng em? Tungei nia, tih leh Johnny-a chuan a kawr awm a ṭham sak a rual. Ka pan hnai vat a, Thla rawh Lalṭanpui, ka ti ṭhat. Ka bula ding lal hmel ṭha lah chuan hnehsawh zet hian Lalṭanpuia kut chu a pawt thla nawk a, a theh let deuh sawk bawk. I bial pathar a ni tiraw? Min en khur. I hriat a ṭul lo, ka ti let hmak chu a ner sawk sawk. Kut ṭang sai dar dar chunga min kawkin, Lalrinmawi, inchhir hlek suang che, thinrim seh chilh deuh rap rap a tih leh chuan ka ner khum vak. Ve a na, ka khak chhak chhuak ila, ka lem lo vangin ka inchhir zawk ta ve ang. A kut tum la let leh vuk a inher a tum chu kuang kuah at a zam duh bik eih lovin ka dak leh vah. Chhantu ka nei tawh tho. Ka zam leh awm lo. Johnny, free advice ka pe ang che. Zahmawh pahnih nei te nih ngawt loh chuan ngaihzawng kawp tawh ngai suh ang che. Ngeiawm lam lek lek a ka tih chuan ka sir a ding ve run. Lal hmeltha chu a nui tih hriat takin a hnar atang ri chhuak vuk chu ka hre zui zat. Hnar atang ri chhuak vuk chu eng tak niang maw? A hnarah hian a vir thei hian lo dah hi nia nga. Lalrinmawi, Johnny-a min kohna chu a chang fia fia teh e. Ka pa chu hlau lo se min hnek thal tawp tawh ang chu mawle. Ka pa lak tlak loh ve tak hming hmang hian buaina ka va pumpelh zing ta si em. Ka lawm e. Johnny-a tlan chhuah rualin ka sir a ding lal hmel tha ka pen sawn a tum a, ka au ding dat. A rawn hawi let. Umm. Ti ngawta min chhangin min inhersan leh anih chu. Ka chhiat loh teh reng nen ka taksa chu uluk tak pawhin a thlir lo nia mawle. Gay a ni lo tih min hrilh hram teh u. Kan haw tlang thei ang em? tiin ka um vat. A ngawi ngul. A len zia chu awi awm loh zawk. Mizoah hetiang a lian mipa hian awm a ni maw? Tungei hming? Min chhang lo. Lalrinmawi ka nia, ka kut ka lek chhuak a, en pawh min la en chuang lovin ka hria a ti bul nghut. Ni tak, ni chin khan a hria ang chu. Nelawm lo viau mahse a chhe lo tho, ka ngaidam mai ang. Mahse ka rilru te tein gay a nih loh nan ka phun malh malh thung. I hming chu tiin ka ding dat, a ding ve mai bawk a. Ka nei lo, a la ti zui. Ka va han beng chak tak. Hmel tha viau lo se chuan ka kalsan tawh ang. Aw chhuak lah chu a ngai reng. A ring lo a, dam viau siin a nelawm viau loh thung. Engah mah min ngai lo tihna niin ka hria. Ka zah thei loh ka chhuah laklawh tawh, ka beidawng awm lo. Ka bag leh phone ka kalsan daih a, i phone ka hmang lawk thei ang em? Kan ti a, Awi ka zei zia hi. Min en deuh run run. A ipte atangin phone chu a rawn phawrh a, a phone ka hma a rawn lek chhuah ka hmuh rualin ka ka hau mai. Nokia C 21 a lo la hmang a nih chu. Tun ang kum zabi sawmhnihna hnu lamah Uncle kan ti hluai a, i hmang dawn nge dawn lo? Ka harh ta zawk. Chuan Uncle tih tura upa ka la ni lo, a ti bul nghut. Kei hi ka rilru ka lo sawi chhuak leh a ni maw? Hmang dawn, ka ti vat a, ka nui a za ru viau. Uncle tih chu a duh viau lo a nih hmel. Tunlaiah hetiang phone te la hmang a nia. Rindik, ka thiannu aw ka hriat rualin ka ti sep. Keimah, ka bag leh phone kha kan inah min rawn pe mai ta cheu, hei kan haw dawn chiah, ka ti zui a. Ka dah, mi phone ka hmang bawk si. Min chhanna pawh nghak lovin ka off vat. Phone chu pe letin, Kan haw dun mai dawn em ni? Ka tawng zo hman lo. Taxi rawn tlan chu a phar ding a, kan bula din rualin kawngkhar a hawng zat. Lut rawh, a ti sup a, ka en haw. Ka inthuam dan chu ka chhip atangin a en thla dan dan. Ka sawi kha, hetiang khawpa chhe lo hi a haider reng thei lo. Tar pawhin luang no alawm an duh le. Lut rawh, a tih leh chuan ka nui var var a. A rilru ka hria, mahse chuti maia hmeichhe easy ka ni bik lo. I hming min hrilh phawt la, tuna i rilru ang kha chu nakin atan tia ka pan hnai tur chu a rum nghut. Haw rawh ka ti alawm, a ti bul leh sup. Ka meng kawk, min mutpui a tum lo a maw? Huiham, enge maw ka lo ngaihtuah le? Sawi ta che, ka ti let hlar. Ka thusawi hre lo ang hmakin taxi lamah chuan a thle bak. Tawng tawi thei si, a hawrawp hriat tlem te te rem khawm a, a chak chhuak emaw tih tur khawpin a tawi. Pawisa ka tih lai chuan min en run run. Ka purse lah ka thiante bulah awm bawk si. Ngawi reng chuan ka thu lut ta nge nge a. A mit khur thuk lam lek lek, thuk chhia ni si lo. Mit mu dum fiah zet sawn thil a ti thei vei phianin a nia ka hriat ni. Inveng hming. Kan veng ka sawi zawh rualin In in kawtah din tirin i pe dawn nia, tih leh kawngkhar kharin min kalsan nul nul a nih chu. A va han gentleman lo rem rem tak e aw. Ka chhiat loh teh reng nen, en pawh min en nawn eih lo leh nghal. Tunge maw nih hrep le, ka hre chhuak tho ang che. MC a POV, MC Lalduhawma. Enge khawsik a an? Chhuata ka fanu infiam chhip a tawh zauh pahin ka nau chu ka en a. A dam tawh lutuk kha, a u pawh hnial leh zet zet thei tawh, ka nauin a lo ti nui vur vur. Engei han kalna chuan zawk ka nuin a tih chuan a bula thu thlain, Kar thar lamah insawn luh thei ang, ka ti sup. In insawn zawh lamah ka haw mai dawn em ni te ka ti a, mahse Lalhriatkima ringawt chu ka ring bawk si lo, ka nu chuan a ti leh a. Naktuk hian kan khaw lamah haw hlen tawh dawn a, keini pa fa leh Mami erawh Aizawlah kan la awm rih hmel thung. Bungrua tam lova ngaihtuah tur a awm lo, hriata ringawt chuan hreawm a ti ang. Pa, engti nge kan khuaah kan zin ve dawn? Ka fapa kumkuahna hmang ve tan tawhin a rawn ti. Kei chu a pi rualin ka zin duh e, a ni, zui ve daih ila. Mami lam chu a hawi a, a nuih tlawn ver ver bawk. School kal loh dan ngawt i zawng, Matthew-a'n a nau a zilh ve hlak. Ka zawng lo, ṭah nghal tumin ka lam a rawn hawi. Gabriel, i zahpui awm lutuk, thawk a phit hian ṭai tum reng mai. I pa fanu tih hi in hre lutuk a, Mami'n a lo ti hlak chu a ai chhuakin a rawn ṭap. A mittui tla miah si lo chuan ka mal a rawn lawn kai a, a tap zui raih raih. Ka lo nuih nghawr dat dat. A nu tet lai chiah a ni. Nu siar nu siar, ka nu in nui chungin a lo ti ve bawk. I phone a rik kha. Ka phone chu phawrhin, Hello. Hi, min hria em? Hmeichhe aw ka hriat rualin kha hmeichhe no tak mai. Mal mum tha tak nei, mit bial leh mit mu fiah tha tak, thinchhe mit hmul tih hriat tak a sei pir vah kha a rawn lang nghal zat. Mipa tan chuan khatiang a nalh, khawih thiang lo ni awm hial a mawi kha theihnghilh chi a ni tlat lo. Hre lo, tih chuan ka chhang ta tho a. Lalrinmawi, i hming min hrilh ve tawh la, a rawn ti leh. A tul lo ve, ka ti zui sup chu nui ri huk hian a zui a. Amah chauhin a awm lo tih ka hre nghal bawk. Ka ei zo dawn pawh ni lo, i va uikawm ve, a rawn ti hlar. Ka inrin hmain ka nui ta suk. A hmel te reuh nen khan a lungawi lo aw chu ngaihthlak a nuam vei phian. Gabriel-i ka mal atanga chhuk rualin room lamah ka lut phei a. Ka duh danin ka ko cheng a ni mai. Bial nui nei em? Nei lo. Keimah ang lo takin ka hmelhriat loh leh nghal ka chhan ve zel ni. Nupui. Nei lo. Het, chhan ka tum miah loh thil a ni. Yes, tiri ka hre zui. Tuna tan chuan kha zawng kha nih mut tui le. Tiin a off zat. Phone en tikhan MC a rawn lang tan a, kan hrethiam chho zel tawng chu maw. Rintei, Zawlaidi, Ziaktu, Florial Dansangi, Bunglina, MCAPOV, Pasal kha nei le maw ka tia tiin ka ding a, min rawn en chho. Biak biak a tul tawh lo ti zawng a chhangin ka nu chu pate te bi em ni ka tih san a. Umm. U, scholarship kan dawn thei loh chuan college hi chawlin hna ka zawng ve mai dawn em ni? Inthlahrung ru tak chuan a rawn ti dak dak. A naupai avangin kum hnih dawn a chawlhsan kha a nia. Rilru tihah duh suh, a awm ve leh mai ang. Class a neih loh chang pawh a awm awm a thawk hi duh lo viau mah ila, a luhlul ve tlat avangin ka sawi duh ta lo zawk a nia. Ani, i thiante an lo leng. Matthew a rawn dak zui. U, chawhmeh ka ti lum tawh a nia. Khum atanga tho a tiin a chhuak zui a, message ka dawn ka en zui ve nghal bawk. Putarte, tih zawng hi a ni. Ka number hriat lo mah ni se, a tawngkam atang erawh kha chuan hmeichhe tleirawl nghal hmel tak kha a ni tih ka hre nghal bawk. Rintei POV, I peih ngawt mai, i message a reply ngai che pawh ni lo, rawn titu chhuana chu ka melh vak. Kan inhre ngai lo va, min reply loh chu a tih ve tur reng alawm le. Bakah, awlsam taka thil neih chu awlsam takin a ral thin. Harsa taka nei erawh kan ti ri ral mai mai lo a ni lawm ni? Kar khat chhung a text reng a, a hming pawh la hre lo a nia tiin an nui zui hawk hawk. A duh lo tihna a ni mai lawm, lu buaran a lo ti nghut. Lu buar, lawm loh nai nei em ni? I tum buau reng mai. Ka phone dah thlaiin ka en a, putar hmeltha chanchin ka sawi atanga min melh ngur ngur hi a bansan lo reng reng. Nei lo, a ti bul nghut. A nei khawp mai. I nei a nih kha a, tih leh phone bawk chu ka la leh. Min duh lo a nih pawhin min duh loh vang talin a buai tur a ni, ka ti zui zat chu an lo check tlak tlak. Vawi khat chial a hmu a, ti khawp hian i buaipui a. A englai ber chu nge maw i duh le? Assignment ti pahin Zohminga'n a rawn ti. Ka mitthla ah Putarte a rawn lang. Lai deuh a nui sun sunin, Ka hre lo, mahse a taksa ka hre chiang chak, tiin ka nui zui ar ar. Rindikin a lukham pawm laiin min rawn vaw deuh pawp. Tenawm lutuk suh, tih leh scholarship chungchang hi in hre ve em? a rawn tih zawm leh. Dawn vat ka duh a nia, bike lei ka duh, Zohminga'n a rawn ti a. I pa zawt ta che, Education Minister a nih kha, Rindikin a lo ti hlak chu ner nungin. Chhung inkhawm an neih pawhin ka tel ve ngaiah pawn dah tawh lo. Kan inbiak khat leh hmuh khat zia chu cheng dun lo ang mai kan ni. Za vak lo hian a then zui sak. Zohminga leh keini hi chuan in anna tam tak kan nei a, zalen deuh siin kan zalen dan hi a pik tlat ang lawih si. Keini ho hi chuan dawng lo mai la pawi lo mawle, scholarship ring zirlai an tam si a, mamawh ngawih ngawih ho hian dawng se ka lo ti a, Freddy-a'n thu tak zetin a rawn ti ve. A dil pawh ka dil lo hrim hrim kei chu. Ka dil miah lovin kum hmasa kha chuan ka dawng. Ka pain min dil sak aniang ka tih chuan lo nui hawk hlawm. Tunah pawh zirlai thenkhat chuan tal buai chu a nih tan der hi maw? Inthlan leh hun chu zirlai te kan harh chhuah a, sorkar tur kan thlan uluk a ngai viauin ka hria. Freddy-a'n a rawn tih leh chuan pawmpui zetin kan lo bu nghat nghat. Chutiang a nih chuan i pa te an tling dawn lo tihna a nia, Zohminga nen min en in chhuan an a rawn ti. Za vak lo hian kan lo nui thu ringawt a. Squad chungchang hi hriat i nei em? Chawi laiin ka pa chu ka melh zauh. I buai lohna turah buai suh, tiin ka nuin min lo chhang hlak. Ka pa erawh ngawi ran. Supplementary demand a ni kum score tur dil belh pass vek tawh sum ka khawiah nge awm? Kuminah zirlai ten score an dil a, state tum ve tur budget 20% chauh dah a ni a, 80% dang ka khawi atanga pek tur nge? Ka sawi zo hman trawk, na lutuk hian dawhkanah chuan a fian a dah ri bur a, chutah rum lutuka min rawn enin, Nang naupang khan enge hriat i neih ve? I lehkha chiah ngaihtuah rawh, ring si lo hian a ti chhur chhur. Zirlai tam tak mang ang sawi hmu lo em ni? An innghahna, an zirlai chhunzawm theihna tur, an hma lam hun a ni tiin hmu lo em ni? Ka ti leh hlak a, ka pa leh Upuia chu hmai sa hat hatin ka melh tawn hraw hraw. Tumah mai min chhan tum lovin an ngawi ngal. Mate, i hriat leh hmuh ang ngawt hi a ni lo a nia. HNT Minister pawhin Central lamah theihtawp a chhuah ve bawk tih te i hria ula, Upuian a tih rualin ka nui hul hak. Hnar hnuaiah phatna a bo lo an tih kha maw? Ruk in ru a, a rukin emaw in lak intia a lang chhuak leh bawk si a. Mipuiin bum emaw in ti a, mipuiin bum fin sa ho hi nangni aiin an lo fing fe tawh si nen, in rilru hah ve thei ngawt lo maw? Ka tih leh chuan u Ruata chu rawn hawi chhuak miah si lo hian a nui zui ruh ruh a. Ka hnar zawnah eng emaw hi a rawn thlawk fu a, ka hnar a thawiin ka hre hial zawk, ka nu a rak that. Chhuak rawh, ka pain a ti thawt bawk a. U Ruata bek chu rang lutukin ka en a, a pawng nghal ṭawl chu lian tak a ni. Inhau lo leh inhnial lo hian chaw kan ei thei lo em ni? Ka nuin a rawn ti ve nghal hlur. Ka thaw dep dep mai. Pangai taka awm ka tum a, mahse ka pa aw khan min la tham niin ka hria. Ka vawikhat hriatna phei chu a ni miah lo. Mahse ka mithmuhah kut a thawh ngai miah lo thung. Pu Biak, Pi Nunmawi, in awm maw? A khai, chawi lai ka va nang fuh thei ve. Pastor a ni. Ka nu leh pa hmel chu chawp leh chilh hian a inthlak nghal. An ka pawh zen ila min seh tawp nang. Lo thu rawh, kan kham chu a ni mai. Ka nu in dam diai tiin U Ruata nen a mit hmanga min vo zuiin a tho nghal a. Ramhuai pawhin Bible zak zeh chungin biakin hi lut thei an tih kha tak tak a nih dawn hi. Ring si lo a U Ruata'n tiin a tho nulh. Ka zui ve nghal. Ruata, Tiriah chuan kan unauin kan ding dat a. Hei harh tharna tih thupui hmangin camp chhawng hnih kan siam leh dawn a, rawn lut ve ta che. Pastor in nui sangin a rawn ti a, min biak ve lem lo avangin ka room lamah ka chho zui a. Pastor, kum thar lamah in la siam chuan ka lo lut dawn nia, u ama dawnah kan da leh dawn tho tho va, Kohhran buhfai hek mai mai. U Ruatan a tih chuan keimahin ka nui vur vur. Ka nu in nui awr awr chunga Pathian thu a sawi chu ka hre hman. Za vak lo chuan ka nui leh ta ringawt a. Kristian zei inthup thiam dik tak chu kan nih hi. Lemchan lamah te hian kal ila kan chhungkaw ho hian Oscar Rawat te hi kan dawn hial a nia ka rin ni. MCAPOV. A pa, siak mawiin a lo call che. Phone chu ka thutna lamah a rawn keng a. Tunge siak mawi chu ni a? Ka thianpa in a lo ti sup. A nuih danah rilru a awm ka hriat nghal avangin ka nui suk. Chhang lova off zuiin, Naupang mawle, ka tih chuan awi loh hmel khawp mai. A engtia he hmeichhe naupang hming pawh hi pangai taka save ve ta mai lo nge maw ka nih le? A message leh call ka chhangin ka la ngai pawh ni chuang si lova. Tunlai chu phone hi bih zing hrim hrim, a chang leh nui ang vur vur a, bial nui nei te hi ni lo maw? Mamin thingpui hang rawn chhawp pah min fiam zui ve zauh chuan lo nui sukin, Phone thar ka lawm ve rih a nih hi, ka ti thla ngawt bawk a. In awm em? Kawngkhar atangin kaw hriat than em em in a rawn ti. In dam maw? a rawn tih zawm zat. Kan thutna lamah a rawn pen hnai zui. Engei duh, Bawihpuia in a awm lo, Mamin a lo ti zui hlak. Bawihpuia ni lovin a pa zawk hi ania ka biak duh ni, tiin a nui sang. Ka lo en ngur a, ka lawm loh zia hmu lo der tlat thung. Ka va phei ang e, kan nu lo ang leh nasa lutuk ang, tiin Medal-a chu a tho nulh. Thingpui hang hi in ve phawt la, kan tih chuan, In lo ang, rawn kal apiangin ka in a, ka zawng chhang dawn tlat. Kan nu thik thu a chhe si, tiin a nui zui huk huk. Ka lo khi ve suk suk a. A nih thian a, ka ring che nia, tiin a pen sawn zui a. Nun siami thutthleng se rawn thu thla in, Khawnge Bawihte te unau chu? A hawi kual zui thuak thuak. Mami lah chuan a en ngur bawk a, Nun siami lah a zam bik lo, a nui sang reng. I duh chu sawi mai rawh, ka lo ti bul nghut. Thu thain ka lam a rawn hawi a, Bawihpuia te school kar leh an chawl dawn tih ka lo hria a, khaw lamah ka haw pui zawk thei ang em? tiin min en ran. A theih loh tih chiin ka chhang. Khua haw theih ni se ka nu a zui haw ang chu, Mamin a lo ti zui hlak. Rei pawh ka champui dawn chuang lo va, kei pawh hetah Aizawlah hna ka zawm mai dawn a, rei pawh kan awm hman dawn chuang lo tak tak. Ngen ngawl deuh hian a ti leh. A hma zawng zawng pawh ngaihsak si lo va, tuna taka rawn inlak ngaihsak Mamin ti ni niin dingin a pensawn zui hmawk hmawk bawk a. A lan danin a rem dawn lo niin a lang, a ti sep. Za lo tih hriat takin a nui zui bawk a. Ka thut ngai a thuin luhlul zetin hma lam ka la en ngur thung. Min la haw viau em ni? a ti leh. Nupui nei tum tawh loh pawhin ngaihzawng te tal nei tum lo em ni? A zawhna pakhat mah chhang lova ka ngawih ngul takah chuan beidawng nui ti tih a nuiin Bawihpuia khaw lama ka hruai haw thei loh chuan ka rawn tlawh fo ngai dawn a nih chu. Hna tan hma chu hun hman tampui ka duh ve sia. Zanri ei a hun tawh dawn sia ka hawng e. Chawitui u tiin a tho va, min rawn en leh kawngkhar lam ka la en ngur thung. Ka nuin a hmuh rem ti lo se zawng ka thu chuan a fapa hi a hmu lek lo tur. MC, chhun chaw hi rawn ei hmasa rawh. Awmpuia te in kan khawih a, hlawh a thain hnathawk an chhawr nual bawk nen a zia khawp mai. Cement work lam pawh kan thawk chak vut vut viau bawk. Naktuk chu biakin lamah slab chhun an tia, hna tlan ve zawk ka duh a, ka rawn tlai deuhin ka ring, tiin ka kut beng fai thawk thawk chungin ka thu thla nghal. Awmpuia rawn kal dawn alawm, nichin mai khan min rawn bia a, Medal-an a tih chuan bu nghutin pizza in chhawp hnur mai chu ka ban zat. Hai! rawn ti tu avang chuan ka thil ei lai ka hak thelh. Putarte, kan insakna ah hnai thawk tih sawi lova, pizza hi ka lei a nih hi, a tui ti em? Min rawn din hnaih nghal sur sur. Midang chuan nui thu hian min en hlawm a. Engei duh tiin ka ding chhuak. Nangmah, ka aw zawih ang chiah zawiin a rawn ti let. Lalrinmawi, ring si lo hian ka ti hluk. A ha var leh rual nalh tak mai lang chuan a nui sen sen a, a biang no tak lah chu a sen tai tek ang bawk a. Shit, kei hi ka dik dawn lo tawp mai. Naupang mai la nih hi le. Ah, ka hming i lam ve tawh e lo, a nui zui ar ar. Ka message leh call a tih lai chuan rang takin a ka ka hup. Ka thawhpui te lam ka hawi chu nui thu a min lo en in kan mit kan chhing a nia, medal an a lo ti. Ka tan ni lo, he tleirawl tan zawk hian a tha hauh lo. Pathlawi dem a hlawh chuan a hming chhe thei a ni tih te hi a hre lo emaw ni? Rintei POV, Nilengin vai hnathawk i thlir a ni ringawt alawm, Lalrinmawi. Ka thutna atangin kan in sa mek tute chu ka thlir veng veng a, lawm loin ka nui ver ver reng bawk. Ka ka hup lai te, ka hming a lam lai phei kha chuan ni khaw hre lovin ka awm lo chauh zawk alawm le. Zak thei lo a ti ngawt ang che, i zar hneh ropui si. Rindikin a tih leh zat chuan nui awr awr chung hian Zah thei lo a ngai zawk alawm. Duh reng, duh lo anga lan chu channa. Ka melh zui zauh. A ni anga mahni duh ngawih ngawih pawh hrilh ngam lo nih ka tum aw kawng lo. A chhiat chu a chhe lo a nih saw. Thingtlang tlangval ka lo suang tuah dan chuan bal hnik hnek, vun dum beh ve tak, ro bawk si, ha bal deuh, kuhvaina sen deuh huam zel turah ka ngai a. Bakah, a phone hman i sawi kha thin hmel bawk sia. Ka hmu chiah kha taksa hriat chian i chak saw ka dem ta reng reng lo che, Rindiki bawkin a rawn ti a, a nui zui uar uar bawk. Intithei fe hian ka lo hawi vah, tunah chuan ka thusawi an awih tawh ang chu. Lalputara hmelthat zia leh a taksa nalh zia ka sawi apianga ka mumang sawi emaw min tih pawh reh hmak ang chu. Pathian khi ka lamah a tang tih hriat reng, kan inah hnathawk turin a rawn tir a nia. Ka pian a hnua malsawmna ka dawn awm chhun a ni hrim hrim ang. Tunlai Zohminga awm dan hi danglam in ti ve em? Chhuanan a rawn ti. Nizana Zohminga message kha ka hre chhuak, ka thu ngil a. Engtin nge awm a? ka ti sap. In inhau ve leh khanglang em ni? Gay a kara in inhau ve hi chu in ninawm, Rindikin a lo ti bak hlak. A tawngkam hian a ve hrim hrim a, a hmuhsit vang phei chu ni hauh lo. Chutiang lam a ni lo, tunlai chu mood hi a inthlak a inthlak mai, Bible te a chhiar a, a rawn ti sur sur. Chhiar ve bawk ang chu, Kristian alawm kan nih, tiin Rindiki chu a nui zui kar kar a. Kei erawh chu ka nui thei lo, a hma pawhin a nun ram chauh thu leh a nun dan thlak a duh thu a sawi fo tawh thin. Chutiang bawkin nizana message pawh, Pathian hi engtin nge ka neih theih ang? Au ila min chhang ang em? Min kaihruaitu tur ka mamawh niin ka hria tih te a nih kha. Puih theih ka duh, ka thian a ni a, hetiang amah nih an pui kawp reng tur hian ka duh bik miah lo. Mahse, pui ngaihna ka hre lovin zilh thei leh pui thei dinhmunah lah ka ding bik tlat si lo. Keima thlarau ngei pawh hi a tui hal ruk ve em em chang a awm a, kan chhungkua, Kan vai mai hian Pathian tak hmuh kan mamawh tih hre mah ila, auh ngaihna leh auhpui ngaihna ka hre thlawt lo a ni. Chutah, mihring chuan nun chauh ruk em em chang kan nei thin alawm, a reh ve mai ang. Bakah, Zohmingthang atan chuan an inchhungkhur ringawt pawh sawmut off na tham chu ni reng a ni, ka ti hap. Ka chhungte ho ka mitthla ah an rawn lang zat. A sawitu pawh hi eng ka ni chuang si lo va. Hei vang hi ania tumah Pathian au tura ka hrilh thei loh chhan ni. A pian thar san chei hlau a ni maw? A rawn tih chuan ka nui hak. Rin dik i mawl theih zia hi chu a hlauhna ang aw. Pathianah pian tharna a duh tak tak a, a zawng tak tak a nih chuan 100% in ka support tih leh bialpa dang zawn a har lo e mai. Mizoramah hian a ruka gay an tam lutuk tiin a nui zui huk. Kan thingtlang tlangvala hming te chu min hrilh vel a, chhuanan a rawn tih zawm. Nui sen senin, Lalduhawma, MC Lalduhawma, ka ti sep. Duh loh lai ber pawh a Lalduhawma ni tur a ni tlat. Kan inah hna thawk a ni tih ka hriat tir leh hmuh tir a ka lawm zia kha. Ka u hnena chanchin a hriat zawng zawng ka zawt a, a hriat zawng erawh a hming leh chenna. Kan inthlang lawk a pu chhuma te in hian rawn luah lut deuh chiah tih zawng a ni. A pian saw chu a nalh mawle. Mahse kan ngaihzawn chi a nih hmel loh e. A tawng tam loh hmel sia. Rindikin a rawn ti leh. Nui var varin min duh chuan a tawk ka lo ti hmak. Lo ner vakin kar hnih deuh thaw phone atangin i be tawh a, a chhang tawh che mawni a lo ti ve vat bawk. Saw haw dawn a ang, a tih zawm chuan ka ding zat. Eng i tih dawn? Ka thianten min lo tih chuan an pahnih lam chu hawiin ka ta ah ka siam dawn tih leh pensawn ka rual. A hlau zawk ang che, nui chunga chhuan a rawn tihna chu ka kut ka vai san ringawt. Hai! Kawngpui ka thlen rualin a bulah ka ding dat a, min kal pelin a pen ngaiin a pen pawk pawk. MC Lalduhawm ka tih chuan min rawn en zawk. A hmelah chuan min nin hmel emaw, thinrim hmel pawh a pu lo. Ka sawi thiam dan ber chuan boruak ang maiah min ngai ni ber. Chu chu ka duh thak lo bawk. Engei duh a zawhna ngai bawk. Amah ka duh tih ka sawi tawh sia chhunah khan nangmah ka lo ti leh a. Min zawh peih chhung ka chhang peih thung. Min rawn en chhuk zawk. A hawi sawn leh a, a pen ngai nala pen reng. A pen zau si, ka ngei e. Love at first sight an tih hi ring em? Tiin kan zawt thawr a, min chhan a tum leh tawh lo. Kei chuan ka hmu tang che khan ka ring, ka tih rualin a ding dawt. Kum engzat ngei nih? a rawn ti a. Naupang min tih hi a tum a ni lo maw? Khanglang chuan a hmel lan dan zawng zawng nen naupang min ti tih a hriat ngawih ngawih. Kum 23, bialnui nei lova inngaizawng ang. Khai, kha chu ka sawi tum pawh ni rih lo. Ding dat hian ka lam a rawn hawi a, min en run run. Ka lo nuih sen sen thung. Engvangin nge ka ngaihzawn ang che? a ti zawi sup. A hmel leh mitmeng chhiar ka tum fe pawhin ka hlawhchham thak. Mahse mi enna thuk rui erawh tawrh a har tak zet thung. Ka lai ve lek lek a ni. Ka bialpa ni turin awlsam e taka tih chuan a hnar a tum dat a. Kal leh a tum chu rang tawkin a hmaah ka ding a, kut kuang kuh atin ka en chho vat. Khawvelah hian mipa pathum hmeichhia ten neih kan chak ngawih ngawih an awm tiin ka en chho vang vang a. Fit ruk vel a sang, taksa inphiar tha tak leh infit tak a nih avangin ka tan chuan dah deuh va a ngai tlat. Chuan tih zawngin min chhang leh. Chung mite chu Lee Min Ho, Mew Supasit, Joe AR, A chhan i hria em? Ka tih chuan nin hmel lek lek, ning ngam chiah si lo tih hriat tak hian ka hriat kher a tul em ni? A rawn ti bul leh sup. Ka rin aiin he putar hi a zai dam daih. Mipa dang chu ni se an hmeichhe duh miah loin an zar reng chuan an vin hrawk hrawk tawhin ka ring. Ka lu ka lo thing mat mat a, Ngai lo, a chhan chu nihna ang vek an nei, manly, attractive, handsome, gentleman, nangmah a awm vek. A awmzia chu kan mipa duh zinga palina i ni. A tawp lam chu keimah ang lo takin lai zetin ka ti zawi deuh dui a, hnuai lam melhin hmaisa zui hat hatin ka nui zui sen sen bawk. Umm, chuan, a tih chuan rang zetin ka hawi chho. Chuan, ring zetin ka tih nawn khum. Ka thiante lam ka hawi chuan an lo dir char char. Kan thusawi an hriat pawh ka ring hrep si lo va. Ka sawi chu a hrethiam miah lo emaw ni le? Ka zah ruk ve na te kha chawp leh chilhin a bo leh nghal. A at lutuk a zarah, Umm, bu nghut hian a ti leh. Tuna hmel erawh nuihza hmel a pu lek lek. A mawl emaw ni le? Chuan, ka sawi chu kan mipa duh, kan dream boy pali nai ni, i hrethiam em? Kan mipa duh pali nai ni, ka ti leh tan tan. Ka nute thinchhia te chhuak leh tak ngial dawn. Ka lawm e, ti zawi supin min kal pel a tum a nih chu. A cut lutuk khi duh lohna tham chu a tling mawle. Mahse ka duh miau bawk sia. Heti em em hian hmelhriat loh ka ta siam ka duhna la lian ngai lo hrim hrim. Keimah zawk hi ka a nih hi. Rang tawka pawt letin, Ka sawi awmzi hre lo em ni? Kan mipa duh zinga pali nai ni. Ka mipa duh ber te zinga i awm. A awmzia takah phei chuan ka Mizopui mipa ka duh ber che. Ka kut nen meuh a hrilhfiah tumin ka kut chu ka lek kual ta nawk nawk a. Thaw deuh hawk hian a ban ka vawnna chu dam thluam hian a dah thla a. Rinmawi, i mipa sawi te kha tute nge an nih ka hre lo hrim hrim. A tawk em? Dam dup si, bul zet hian a ti leh a. A mit ko san awkin a thle bak bawk. Sawi tur hre lo zetin ka ho hian ka en chho haw. Mit ka chhing sawk. Ka chal dawm deuh vawng vawng chuan ka melh chho leh. I hre lo maw? Limino pawh i hre lo a maw? Beidawng lek lek chuan ka ti chhuak thlawt. Hre lo, a ti tawi leh tak. Thaw chhuak hawkin, Liminho, Liminho, Gu Junpio i hre lo a maw? Ka duh aiin ka aw rawl a ring leh tawh mah mah. Engtin nge hriat loh theih zawk ni? Hre lo, a ti bul leh nghut. Ka beng chawrh zawk dawn emaw ni? Enteh, ka pu Ramses, Aizawl ei awm hma hian khaw ngei awm. Khabe poh vawh leh kawngdawm at hian ka en chho. Heti khawpa lar, kan pa hre lo hi ka lung a awi lo hrim hrim. Midang kha chu thai an nia, ka hrethiam. Limin haw em em hriat loh, TV te en ve ngai lo emaw ni? Kan khua tawi zet hian min chhang leh a nih chu. Ka beng tak tak dawn he pa hi. Beidawng zet leh thinrim insum thaw kawkin thinrim meng chuar nungin ka en kuau a, ka thusawi awmzia hi man a har viau em ni? Engtia ka zawhna pakhat mah hrethiam lo nge maw a nih le? Planet dang atanga rawn kal a ni hial lo maw? Mihring te hi lo ni lo zawk nge? Inbem thluk chu har ve khawp ang le. Min kalsan ka rin laiin Kum engzah nge ka nih hria em? a rawn ti sup. A mit dum fiah tak mai ti zim san chuan min en bawk a. Ka thinrimna chawp chilhin a reh nghal. Ka nui nghal sang. Sawmthum, thum nga ka tih chuan I awmpui ai pawhin ka upa a ti leh sup. A aw ring si lova thum deuh dut leh dam dup mai chu hriat a nuam tak zet. Midang thunun theihna a keng tel hial emaw ni? Enge pawi, i kum ka ngaizawng hleinem, nangmah alawm ka ngaihzawn ni, thle deuh ho hian ka ti a, ka en chho ralh bawk. Luhlul min tih hmel tawk hian min en deuh run run. Sawi tur nei ni awm taka awm laiin a phone a rawn ri a, Mami, phone a pick up rualin a ti nghal. Ah, phone thar pawh a nei. Phone thar i nei lo, a phone hman lai chuan ka lo ti deuh that. Min rawn melh zawk. Umm. Chu zawng chu sawiin a off zui zat a. Chuta rawn kun hniam thut chu ka lo eu nghal vak. A awm dan teh thut chuan min ti ham haih. Ka duh tak tak chu a ni em lo ang chu maw. Mahse ka lungphu a ti rang nia. A rang satliah a ni lo tuna ka lungphu hi. Ti, tinge? Ka dangte a awk vek. I rualpui ngaihzawn tur zawng rawh, zawi ruih mai hian a ti a. Ding ngilin ka chhip a kut a rawn nghat a nih chu. Khai, ka flirt pui dawn emaw ka ti a, min flirt pui a tum a ni zawk lo maw? Ka chhip sam chu thai hnawk zavin, hmui chip chungin mawi lutukin a rawn nui bawk nia mawle. Aw Lalpa, kei miler, rinawm si thinlung hi a nghing nasa mah mah. A pensawn chu ka uipui tui lian thlir tawp a, a kut phah hrawl tak leh lian tak mai ka chhip a rawn tawh te khan min thei sa tih mai te ania ka duh ni. Lalputar tiin ka au vak, ti maiin ka kal tir thei bik thak lo. A ding dat a, a rawn hawi miah lo. Min hnawl a nih chuan Kristian i ni lo a ni mai, ka ti a. A rawn inher a, vei lama thla deuh bak hian a chal a ti chuar deuh tap chu ka hmu thei. Min hnawl a nih chuan ringtu tha i ni lo tihna, ringtu tih atan a mawi lo a ni, ka tih zawh chuan keimah pawh ka nui tawp. Ka â tawh a nih hi, ka â tak tak tawh. Mawi lutuk hian a nui ri huk a, a var nalh lutuk leh nui ri chuan maw ka thinlung der dep lutuk hi a tawn tlang hneh lutuk mah mah. Lottery ka man hi a ni ringawt alawm le. A lu thingin chawitui leh thum dut hian a ti a, a inher a, a la nui reng tih ka hmu thei. A kut chung lama vai zauhin a pen nghal pawk pawk a, Lal duhawm a tih mai pawh ka duh tawk tawh lo, Vanlal tha famkima a ni tawh. Khami chinah khan duh tawk phawt ila, Pathian zarah ka tha chho zel turah beisei la, ka rawn dah chhunzawm zel thei turah ngai tawh teh ang.